Umm. Awle. Zaninah Krista pana kailawn bung thum atanga bung li atanga bung ruk en en ho en nawnna kan nei leh thei tur hi a lawmawm em em a hei zaninah umm tluang tluang i atang hianin han insawi zan dangah khan kan insawi lo a a tha lo in ka hria e tluang tluang i nangmah khanin han insawi han insawi la a tha awm e a. Aw kei hi ah Malsawm tluang hi ka nia tluang tluang hi min ti thin a ah seven day tlangah kan ah lawiin kan khawsa ve mek a ni. Umm a lo awm e. Umm chuan Hruaia kha an insawi leh a ni. Kei hi Lalhruai tluanga khup chawng ka nia Hruaia tiin Mizo in min ko a Mizo lo in KC tiin min ko a Khumtung khua piang leh Seilian ka nia chuan in tunah hian UK ah hna ka thawk mek a ni. Umm A lo awm e. Chuan Pi Juliet i. Kei hi Juliet Lalremruati ka ni a, Ramhlun Venglai a piang eh piang ni loin Seilian ka nia. Chuanin i hei pensioner ka ni aw. Aw a nih tak chu. Zanin chu kan combination tha dawn khawp mai. Kei hi Tluanga ka ni a, tunah hian keini chu Falakata kan awm mek a, college ah ka thawk a ti hian. Tichuan Hei, Krista pana kailawn chhiar hi rilru a lo lang thut mai a, mahni deuh khanin tluangtluangi te ho kan bia a tha lo man tia ti hian kan han ti chho a, ka ka nun a hneh tawh em em a ni. Hei, ka chhiarna kha rei tawh lutuk a, nichina ka sawi ang khan kum 13 vel liam ta ah khan ka chhiar a, a keini chuanin a chang chuanin ti hian a hrang hrang kha kan la chhuak a, a kuat kha mahse A bu pum a chhiar ang kha kan nei lo a, tuna kan thil tih hi ka hlawkpui em em a ni. Hei zainah hian mipa mi pahnih khat vel an lo la lut lo a, nakin an lo luh pawn a pawi lo tur a ngai la. Tichuan, hemi piah lamah hian YouTube atangin ka lo en ve ang tih kha 15 atanga 20 vel an awm a ni. Zoom a rawn tel ve vak kha chu an zak deuh hlek a, han sawi vak kha an ngam lo a. Chuanin YouTube atang ka lo en ve ngan tia anmahni khanin an lo chhiar ve vek a, kha kha group ah te kan tikhanin kan infuih a, chuvangin a chhiar kha 25 hnih ruk vel kan ni nei chu kha kha kan sawi ve duh lawk a ni. Awle bunglihna hi kan chhiar kan sawi ho tan anga kan sawi ho hmain tawngtaina nei turin Pi Juliet i sawm teh ang. Awle, Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, zainah hun tha tak mai Krista panna kailawn zir ho tura mi heti zat nangin min hruai khawm avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa, he program kan hman chhung zawng hian nang kan zingah lo telin i thlarau thianghlimin min rawn pawl la, min rawn hrilhfiah turin i khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Amen. Umm. A lawm hle mai. Aw. Eh, tikhan sawi tan nghal mai la, bunglina inpuanna tih a ni. Bunglina hi inpuanna tih a ni a. Inpuanna tih hi a pawimawh em em a. Ni, a introduction ang deuhin kan sawi lawk duh chu. Hei tun Winter Ministry kan nei dawn a, tlangsam a rawngbawlna kan rawn nei dawn a, student ho nen. Student ho tana inzirna ni pah fawmin Winter Ministry thlasik lai rawngbawlna hi an nei thin a. Chutah chuanin revival zawngin kal ve ang u kan ti a. Chuan heng thupui inpuanna, simna tih te, cross thu tih te sawi tura kan tih chu eh heng hi chu a har em mai inpuanna han tih te hi ka inpuang bawk si lo a an ti a ni. Simna han sawi te hi sim loh ka la ngah bawk sia an ti a ni. Hei hi Kristian nuna a bulpui a ni a, heng a foundation ho a hi kan hriat loh chuan, hriat ringawt pawh lo, kan nunpui loh chuan a dang zawng kha awmzia nei lo a ni. Tin, heng thupui ho hi sawi chu har lo a, mahse nunpui a har em em a ni tih kha a khuhhawn nan kan sawi duh a. Chutih rualin zainah hianin kan han sawi kan han sawi anga nunpui a har ka tih rual khanin Awlsam, a awlsam dan riau a awm ve tho bawk a ni. Ka han han sawi chho dawn a ni. Sual, inpuanna tih pawh tih theih a, sual puanna tih pawh na tih theih a. Thufing te bung 28 chang 13 in kan chhiar phawt ang a. A sualna te zeptu chu a hmui ngil lo vang a, mahse tu pawh inpuang a, hawisantu chuan zahngaihna a hmu ang, a ti a ni. Hetah hianin a rawn sawi uar pakhat chu a sualte puanga hawisantu, kalsantu chuanin zahngaihna a hmu ang tih a ni a. Chuvangin China hianin a point khatnaah chuanin kha kha lo ni ta phawt se. Helaia kan bung bunglihna in a rawn sawi hmasak ber chu Catholic hote leh hmanlaia mi ho kohhran hote khan sual puanna leh sual ngaidam tur khanin intih hrehawm kher te ngai an ti thin a ni. Tia an hnungah te invuah a khatiang te kha film ah te pawh kan hmuin ka ring a. Pathian fak hlawh nan hrehawm taka zin kual tih chu pilgrimage tunah Muslim ho te pawh Mecca an va kal vang vang a, Mecca an va kal khan lung kha an va khawih khan chhandamna chang angin an inhria a ni. Chuan keini Kristian te pawh a ni tho, hmanlai deuh khan Rom ho Rome-ah va kal kher te kha thil tha ang an ngai a, England atang te Rome-in Rome-ah sakawr nen an va kal vang vang a tiang khanin an ti thin a ni. Khang zawng zawng kha a tul lo tih kha a rawn sawi hmasa ber ta a. Tin, point hnihnaah chuanin Heti hian a rawn ziak a, I thian emaw, i thenawm emaw i tih vui tawh chuan i dik lohna chu i hriattir tur a ni a, anin a lo ngaidam ve bawk tur che a ni. I tih lung nih loha, i tih lung nih lova chu Pathian ta a nih avangin Pathian ngaihdamna dil rawh. Chutianga i unaupa i tih lungawi loh chuan a siamtu leh a tlantu chungah i lo sual a ni. A ti a ni. Hetah hianin Pathian hnena ngaihdam dilna leh mihring hnena ngaihdam dilna kha inpuannaah khan a lo rin lut ve a ni. Khalaiah khan eh kha kha a pawimawh ka ti em em a. Bible-ah chuanin kan hmuh ang khan eh i lo tawngtai a, mahse i tawngtai hma khanin inrem tur, inrempui tur i neih chuan Va rem phawt lai i chuanin i lo kal leh dawn nia tih te pawh kha a awm kha maw? Khatiang khanin inpuanna hi a pawimawh em em a ni tih kha a lang a. Helai ka duh em em chu mi mi rilru i va tih nat chuan kha mi rilru i tih nat a kha Pathian ta a ni a, Pathian Pathianin a siam a ni a. I a hnenah ngaihdam i dil loh chuan amah kha a rilru chu a na phawt a, pahnihnaah chuan Pathian rilru i ti na a ni, a ti a ni. Helai hi rawngbawltu ka nih ang pawhin ka hlawhchham fo in ka hria chang chuan ngaihdam dil duh loh tlat, dik nih a inhriat tlat, dik nih hi dik tih hi dik i ni intih hi awl khawp mai a. I Hostel a kan awm lai pawhin ka thianpa nen kan in ih ka thiante ho hi mi hang vek an nia African mi an nia Duncan a nia hming chu bike a nei a a bike kha ka hawh duh a emergency ah a lo phal lo a chuan ka thin a rim ta em em a kan in kan room chhunga kan in tawm zawng zawng bucket te ah tui chhuanna no tih zawng zawng ka ta zawng zawng kha i hmang tawh bik miah lo ang ka ti a ni thinrim khanin chuanin ani pawn okay a ti a Laptop kha khawih chhunzawm leh a, a tukah khan kan inbe duh ta reng reng lo mai. Ani pawh min be duh lo a, kan roommate dang te an lo kal chuan kan nui leh vak vak a, mahse kan pahnih kan awm chuanin a reh ṭhiap mai a. Chuanin ka be awm lo e, ka dik zawk, ka dik chiang lutuk tih kha rilruah khan a awm a. Mahse khami karah khan Sabbath sikul zirtirtu tur ka nia, Sabbath Sabbath sikul thupui chu enge a nih tih chuanin Inrem rawngbawlna tih a nia. Kan zirtir dawn khan ka rawh ka roommate pawh ka rem thei bawk si lo a, engtinge ka zirtir dawn le ka tia tawpah chuan ka thingthi ka tawngtai a, chuanin ka tawngtai mahse ka rilruah pawh khan Lalpa ka dik viau sia nge ka ngaihdam ka va dil ringawt na tur chhan hi ka hre lo a ni tih kha ka rilruah khan a awm tho tho mahse ngaihdam dil kha a lang ve tlat a ni. Chuanin Hei room roommate te kha chu khatianga chenpui te kha chu ngaihdam va dil pawp te kha harsa a ni maw? Ngawi renga kan awm thin avang khan chuan ka va bet a, thianpa hmanni kha ka ti lutuk deuh a ni, ka thinrim deuh a min hrethiam dawn nia ka ti a, eh ani pawn eh kei pawh ka ti lutuk deuh a ni, eh min hrethiam zawk dawn nia tia kan kut kan invuahna kan tawngtai a, kha mit khat atang kha chuanin kan innel ta em em vawiin thleng hianin Kan innel kan inkawm a, kan la inbe ziah a, mahniah pawh a a document spicer ah khan in tihfel a tum a, cheng sangkhat man kha nia pawisa kha rawn thawn thei bawk si lo, ka lo thawn sak, ka lo lo pek sak nghe nghe, chutiang chuanin kan inpawh ta a ni a hma ai khan. Mahse khalai ka rawn sawi tum chu. Dik nih hi dik tih hi intih hi awl em em a ni. Isua pawh kha engmah tihsual a nei lo a mahse inrem rawngbawlna, Ministry of Reconciliation, kha a rawn ti a ni. Palai, inremna palai a ti mi kha Bible khan inremna palaiah a rawn chang a ni. Chu chumi vang chauh chuan chhandam kan lo ni ve ta a, khami mil khan mite pawh hi kan ngaidam tur a ni a, kan rem tur a ni tih laiah kha a ni ta. Chu chu eng nen nge helai nena inzawm dan chu inpuanna kha Helaiah hianin tihdamain awm theih nan in sual thup a, in chawi tawn ula, in tawngtai sak tawn thin rawh u tiin. Chuvangin mi mi hnenah kan va inpuan a, ngaihdam kan va indil hian kan dam sawng sawng zel ni rilru hi. Helai hi mahse kan inpuan loh chuan rilruah khan khakna leh inelna te, inerhna te kha a awm reng a, tawngtai pawh kha a tui hnang thei lo a ni. Helai vel kha in experience ve tawh em? Helai vel kha sawi belh duh te ni em? Umm. Kan lo chung hmasa ber ang aw. Hei Juliet hi kan khal ange. A topic hi interesting khap mai inpuanna. Mahse hun a kal thui loh nan kan lut chak a Pathian ta ti lai te hi kan ka sawi ve duh le ka chhiar la min enge nei min khawih tu ani ang chu. Entir nanin i English English khan ka chhiar hmasa property of God an tia chumi chu Pathian ta tih kha Mizo tawngin a rawn dah ta. Hei i UK ah hianin Insurance tih te mi property tih chhiat man hi to lutuk ni chu mi car kan va ti chhe ta. Thi mi property tih chhiat man a man kan pek nasat tur zia tang khan ka chhu te ka relate a. A chang chuan keimah hi ka thian te laka that ka chhuah te leh keimah chunga that tu chunga that ka va chhuah awlsam lutuk a mahse thatna nei lem lo. Khatiang mi zawng zawng hi Pathian property an ni tih mi taka va thlir chuanin anmahni chunga ngil neih te anmahni va khawngaih te va hmangaih te pawh kha a awl zawk dawn nih tih rilru kha min put tir a, chuanin inpuanna nena a inrelate-na pawh chu i nichinah khan kan sawi a, keimahni dik nia kan inhriat avang te, kan inngaihtlawm thei loh avang te pawhin niang kan inpuang thei lo a, khami rilru chapona kha a awm a, amaherawhchu anmahni hi Pathian tan ni, Pathian property ni tih hriatna nena kan va dil chuanin Pathian pawi kan sawi ni, Pathian thil kan ti chhia ni tihna nen kha chuanin inpuan pawh Pathian chungah leh kan mihringpuite chungah pawh hian a awlsam ang tih kha ka Eng ni ka van pawh thar ania ka rawn share ve anih chu. Um a tha khawp mai. A hun a hun a a rei loh nan kan kal zung zung ang a. Chuan lo sawi zel dawn nia. Point thumna ah chuanin hetah hianin a paragraph hemi a bung tir lamah tho hianin simna hi awm tur Reng a ni tih kan la hriat chian lo a, inngaitlawm leh lungchhia lungchhia kan sualna chu ten awm a ni tih kan hriat chian bawk si loh chuan sual ngaihdamna tur kan zawng tak tak ngai lo, kan zawn si loh chuan Pathian a muanna pawh kan hmu kan hmu ngai hek lo a ti a ni. Helaiah hian a thumal ka rawn sawi uar duh chu inngaitlawm leh lungchhia a tih lai kha lungchhia Sual nih inhriatna hi Thlarau Thianghlim hnathawh lan chianna ber pakhat a niin ka hria. Sual nih inhriatna. Paula kha rawng a bawl char char a, a bawl tirh ah khanin mi sual nih pawh inhre tawh tho a, a bawl tawp lamah phei kha chuanin mi thianghlim ka lo ni ta a ti lo a ni. Mi sualte zingah pawh mi sual ber A sawi uar pawh a ni lo, a inngaihdan ve hrim hrim kha a ni. Pathian nena inleng dun tak tak a kha, ama sualna kha, suala inhriatna kha, Thlarau Thianghlim nena an len dun hnuah khan a tam ta tawh tawlh a, sualna chu ten awm a ni tih kan hriat chian bawk si loh chuan tih pawh ten awm te pawh a rawn hmang ta. Helaiah hianin Heng zawng zawng hi Thlarau Thianghlimin min min hriat tir a nih loh chuan mahnia han hriat kha a har em em a. Chutiang chu a lo thlen loh chuan Pathianah muanna kan hmu thei lo ang, a ti a ni. He laiah hian mi insual tena mi insual tenna a neih hma chuan tih luih tur a ni lo, a ti leh bawk a. Mihring hmanhmawhna lamah chuan Hmanhmawh i awl khawp mai a, tih luih vak mai, nawr luih vak mai mihring inpuang rawh, Pathian i hmangaih tur a ni tih te pawh mihring lamah chuan dawh thei a har a ni. Tunah hianin pistol in tin che ula, min hmangaih loh chuan ka kap hlum ang che ti lang, e ka hmangaih che ka hmangaih che, min kap hlum suh an ti vek ang, chhan chu tuman thi an duh lo. Intihluihna nen chuan awmzia nei lo rilru kha hneh chuang lo a, chuvangin mi insual tenna neih hma loh chuan tihluih tur a ni lo te pawh a lo ti ni. Khalaia kha a point thumna atana ka rawn sawi duh deuh tak chu ni ta. Hetah hianin Bible chang a rawn ziak a, Psalm phuahtu pawhin Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih thin a. Rilru taka inchhir te chu a chhandam thin tih kha a ni ta ang. Kha kha inpuanna nen a la inzawm vek a ni. I Pathian Thlarau Thianghlimin min lo khawih hian sual nihna kha kan lo hria. Vawiinah pawh ka lo chhiar nawn leh a, ka ka liam ta khan ka chhiar bawk a, vawiinah ka lo chhiar nawn leh a, ka chhiar nawn lai ka rilru rawn thar chu tuna hruai a sawi ang deuh chiah khan Pathian Thlarauin min khawih tirh hmanah tleirawl ka nih lai ka pian thar tirh a min khawih lai khan ka la hriat chian em em chu sual nih inhriatna kha ka rawn nei fak a, mi bawlhhlawh ka nih zia kha a rawn lang ringawt mai a, chuan ngaihdam ka dil tawp mai a ni Pathian hnenah. Ka tawngtaina kha tawi te a ni Lalpa i awm a ni tih pawh ka ring tawh lo a ka ti a ni. Khang hun lai khan Pathian lakah khan ka hel a, i awm a ni tih pawh ka ring tawh lo. Mahse i awm a nih chuanin rawn inpuang chhuak rawh. Khang hun lai khan zuk leh hmuam te ka lo zuk meizial te ka zu a, meizial zuk hi min sim tir rawh ka ti a. Khatah khan sual a inhriatna kha ka rawn nei tawp mai a keimah khan ka thaw thei lo a ni, thawk ka thaw te kha a hah a. Chuan Lalpa min ngaidam rawh tih khanin ka tawngtai chhunzawm ta ringawt a. Khatianga sual inhriatna, sual a inhriatna ka nei chhunzawm zel a, keimah kha ka tih dik loh kha ka rawn hre teuh teuh a ni khami khat atang khanin. Khami kha Thlarau Thianghlim hnathawh a nih zia kha ka hre chhuak thar a ni vawiinah khan ka hre thar leh. Khalaia kha a pawimawh ka ti a, hetah hian Lalpa chuan thinlunga lungchhia te chu a hnaih thin a, rilru taka inchhir te chu a chhandam thin a ti a. Khami inpuanna dik tak, rilru leh dik tak zeta kan inpuan khan Pathian kha Pathian kha min chhandam a chak lutuk a, kha kha a lo nghakhlelh em em a ni tih kha a lang ta a ni. Khalaiah khan sawi belh duh kan nei em? Inpuanna kha kan kal zung zung anga hmanhmawh lutuk chu ka hlau deuh hlek a. Aw lo lo sawi ve hrim hrim ka duh a, in sawi in sawi in sawi teuh tawh tho nangin keipawh a tluanga sawi ang deuh kha rawn sawi ve lawk ka duh a, ih eng nge ni pat pat pian tharna ka lo chan tan tirh khan ti mai teh ang. Ih tah khan keimah khan sual nih inhriatna Pathian ina min lo dawh rei zia te te leh min lo hmangaih zia te kha ka thinlungah khanin a chiang em em a, ih kha khan ka thinlung a ti tui ral a nih chu. Khatah khanin hei midang va puh mawhna emaw chumi vang chuan hei hi ka ti a tih ang chi kha engmah kha rilru khan a awm lo a, ih eng nge ni Pathian ka chunga that zia leh ih keimah sualna chiah kha ka hmu lian ber a nih chu. Ih khatah khanin tluang sawi ang deuh khan keipawh kha mi tum khanin zan khuaiin hei Pathian hnenah khan i ngaihdam kha ka dil a nih chu ka sualna zawng zawng te kha ka ngaihtuah a, mut pawh mu thei lo khan tiang khan ka awm a ni. Ih khatah khanin sual puanna hianin thinlung hei ih ah lungchhiatna te khang tiang zawng zawng kha hei alo ih alo a kai chhuak ka ti mai hei khami kha a nih dan tur a ni chiah em chu ka hre chuang lo nain keimah bikah chuan keimah khan ka insum thei lo a nih chu ih eng nge ni ka tih ang ah hun kha leh chiahna Pathianin a min lo kaihruai kha ropui ka tia chuvang chuanin ih sual ih khami Khami nei tur pawh khan Pathianin a hma tang tawh khan Bible te ka lo chhiar a, kha tang khanin ih eng nge ni min lo kaihruai a nih chu khami sual ka nih zia te ih min hriattir tur khan ka Bible chhiar atang khan vek khan a nih chu Pathian khan min rawn hmuh tir. Chuvang chuanin ih a ropui ka tih khami kha ka rawn sawi belh lawk dawn chuan hetah hianin a tawp lamah hian Evi leh Adama te kha umm eng nge ni an an inmawhpuh tawn ve anih chu Adama khan i hmeichhe min pek khan te Adama Evin rul kha tikhan an inmawh mawhpuh tawn ta ih eng nge ni khatah khan khatah khan anmahni pawh kha hetah khan a rawn sawi hi maw mahse engin ih eng nge ni simna tak tak ah ti mai teh ang ih khatah khanin ih simna tak tak leh Simna ka ti dawn nge piantharna ih Pathiana han inhmuh chhuahna tak takah hi chuanin khatianga midang va mawhpuhna leh ih eng nge ni midang aia tha a inngaihna te khatiang kha awm thei loin ka hre ve deuh a ih eng nge tluang khan a rawn sawi zau zawk ang em chu ka hre lo kha kha ka rawn sawi kai lawk a nih chu kan kan Zawhna ang deuhin ka lo sawi anga aw a lo awm hle mai rawn sawi kha zawhna ang deuha ka sawi chu ka sawi duh chu umm Paula khanin Keimahni aiin midangte chu tha zawk ah i ruat ang u tia. Midangte kha tha zawk kha kha han sawi liam puat chu awl a mahse tha zawk midang aia tha zawk nih hi mahni zawk hi tha inti hi awl a, keipawh hi tha inti deuh mai hi ka nia a ruk chuanin thil hi ka uluk em em a ka khirh em em a. Ka chawi duh zawng te khirh a, lehkha, paper work an tih, office hna te hi ka duh khirh em em a. Khami kara midang tha zawk khan ruat tih laia kha apply thiam a har em em a ni. Mahse. Chulai chu han sawi in sawi duh em khalai kha engtin nge in lo hriat thiam ve? Kan zirlai pen hleh deuh hlek chu nia mahse tluang tluang i sawi chung khan ka rilru a lo awm ve a. Sawi tur in neih loh chuanin ka sawi chhunzawm thei tho a. Sawi tur in nei em khalai kha? Tha zawk ka ruat tih khanin ka hriat thiam dan ah chuanin midangte hi tuna kan sawi ang khan suala inhriatna kan neih nasat hi chuan midang tu pawh kha inelna rilru te inerna tiang chi kha a awm lo a ni. Suala inhriatna kha a len chuan Sawi leh taila kan pian thar tirh kha chuanin biakinah kan han kal chiat tuman biakinah kan kal thin tih kha an hre lo. An tawngtai lawm em em a, tichuan ka lo let leh a, inchhungah ka nu te ka hmu a, rawng a lo bawl a, mi hrang hrang inchhungah thil an lo ti a, ka rilru ah chuan ka tawngkam te hi a fuh lo ang em aw, anmahni te hi ka judge angin an ngai ang em? Ka nun hi a fuh lo ang em? Tih ringawt kha ka ngaihtuah a, keimah khanin ka insawr bing khawp mai a. Ka tawngkam te kha ka fimkhur a, anmahni kha va demna ka nei lo a ni. Chuanin khatia ka nun khan ka nu te khanin an lo hre vat a, e Tluanga chu a danglam ta nih hi an ti niang maw an rilru ah khan. Chulai ka rilru ka ngaihtuah, chulai ka ngaihtuah chu khang hun lai khanin Ka in aware em em keimah kha ka in hre em em a ni. Thil sual ka sawi ang, thil eng emaw thil dik lo te ka sawi ang tih ka hlau, ka lei te kha ven that ka tum em em a, ka thinlung te kha a bawlhhlawh ang tih ka hlau a, sual nih inhriatna kha ka nei nasa em em a. Chuanin midang te kha ka va ngaihtuah hman lutuk lo ni khati zawng khan tha zawkah chuan ka ruat chuang lo khati hun lai pawh khan. Mahse ka sawi awmzia chu keimah kha sual nih inhriatna kha ka nei nasa a, midang kha chu ah Demna te kha tiang thinlung te kha a awm lo a ni. Mahse tun hnuah hian thlarau nun chauh chang chuanin a tam em em a ni midang demna kha. Kha kha hei fiamthuin an sawi thin a, nu ho pawh zingah an inkhawm an tawngtai a, an tap an tap a tikhanin an fate te tawngtai thupui an rawn thaw a. Mahse inkhawm atang inkhawm biakin biakin atang an rawn chhuak chiah hi Tualah ah ani chu lo kal ve lo tuk in chu lo tawngtai ve lo ni maw an ti nghal a, mi kha ah an rilruah khan an dem nghal thin e an ti a, fiamthu deuhin khatiang khan thlarau lama chapona te pawh kha a lo awm hma em a ni. Khalai velah kha rilruah a lo lang a, tluangtluang i sawi kha i ka rawn chhunzawm lawk a ni. Awle hetah hian zawhna pakhat a awm a, hei chu inchhang thei tawhin ka ring a, i Engtin nge inpuanna hi neih tur ni? Chuan engtia tih tur nge tih kha a ni ta. Inpuanna hi mipui hma puan tur te a awm a, chhungkaw hma, mimal hma puan tur te a awm a, Pathian hma puan tur te a awm a. Chuan kha kha a hrang hrang kha a awm a. Mipui hma puan tur kha chu mipui hnena puan tur a ni mai a. Pathian hnena puan tur kha mipui hma puan loh tur a nia. Entirna pakhat an sawi thin chu, nu pakhat pawh hi a inpuang a, Pathian hnena puan tur kha mipui hnenah a puang a, a puang tak tak kha chu zel ah an dah daih an ti a ni. Khatiang kha a awm ve thei a, chuvangin puan tur, puan dan tur hrang hrang kha a awm a ni. Mipui hma puan tur entirna enge sawi duh in awm em? Entirna mipui hma enge mipui hma puan tur bik te kha a awm ve a ni. Kan chhungkaw hnena puan tur te a awm a. He inpuanna hi dik tak chuanin thil thleng khat deuh a ni tur a ni lo. Tawngtai mi tan chuan inpuanna hi a thleng fo tur a ni, inpuanna. Pathian nena kan inpawl nasat poh leh midang hnena inpuanna ti mai ang, inremna rawngbawlna hi kan ti nasa a ni. Keimah nunah pawh tiang khanin a awm tlat. Ka rilrua ka tawngtai nasat thin lai, nasa zawk a ni khatah vawi hnih thum khati khan biakina ka kal thin lai khan ka rilrua awm ber chu mi sangthum hma vela thusawi piap piap a, chuanin mi zathum vel baptisma lo chang se tih te kha ka rilru a awm thin ni. Mahse kan tawngtai kan tawngtai a, a tawpah chuan ka rilru a lo lang lian, Pathianin thu rawn sawi chu i nu hnenah ngaihdam dil rawh tih kha a ni daih mai ni. Chuan i nu hnenah ngaihdam dil rawh tih kha thla khat chhung kha a rawn ri tlup tlup mai, ka tawngtai nasat poh leh kha kha a ri a, ka ka zu haw a, ka nu kha ka zu en a, hlim takin chawhmeh a lo chawk a, ngaihdam dilna tur kha ka hre lo reng reng. Mahse ka han tawngtai a, ngaihdam dil rawh tih bak kha a lo awm lo. Ka tikhanin ka rilru hah ta a. Engtin nge ngaihdam ka dil ang ka ti a, ka ngaihtuah chuan nge ngaihdam dilna tur ka neih. Ka tleirawl lai khan ka nu kha ka lo ti duh dah thin a, zan rei tak takah ka lo haw a, tichuan khum bulah a tap fep fep a, min tawngtai sak thin tih te kha ka hre chhuak ta a ni. Chutah chuan e ngaihdam ka dil ngei chu ngai ni ka ti. Mahse ngaihdam dil dawn khan a zahthlak tlat mai a ni, inchhungkhur a ngaihdam han indil ringawt kha thil zahthlak mai tak a ni. Mizo ho tih dan pawh, Mizo te tih dan pawh a ni lo. Chuanin kan hnam zia nen pawh a inmil chiah lo mai thei ka tih dan chu. Mahse a tul tlat a ni, thlarau khan min tur hreawm em em a, ka ka tap nghe nghe a ni Pathian hmaah khan, Lalpa tih dan kawng ka thiam lo ka ti, ka hre lo ka ti. Mahse khami zingah ka tah, ka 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 mittui a tla ka haw kha. Ka nu kha lo thinrim em em, ka nau kha tho thei lo kha lo vuak a tum a, hmun phian en khan chuan ka va dang ta a ni. Ka nau kha Zuali nia, Zuali, ngati nge ka ti khan i awm, ka nu hnenah ngaihdam dil rawh ka ti. Ka rilru a lo lang ta chiah mai, e ngaihdam dil hun chiah ni ka ti. Tah chuan engtiang ka sawi ta, ka nu eh tleirawl lai, naupan lai ten ti khanin min enkawl a, eh mahse ka lo tleirawl sawi ti khan harsatna tam tak, rilru hahna tam tak ka thlen thin che kha ka ka hre chhuak a, a hreawm ka ti em em a, khawngaih min ngaidam dawn nia ka ti a. Ka nu kha tlemin a tap deuh a, a mittui a tla chuan i sawi hma pawh khan ka ngaidam vek tawh che alawm a ti a. Eh, movie ang deuh khan, film ang deuh khanin kan lawm ta em em, kei pawh ka tap a, ni pawh a tap a. Chuan khat atang khan kan kan ka nu nena kan inrinna kha a nghet ta em em, kan in trust, kan inrin chhan ta em em a. Ah, kan inrinhlelhna zawng zawng a bo vek a ni. A hma chuan ka nu khan min ringhlel Thin a chhan chu ka sual thin a hma chuan khawiah nge i kal dawn i lo haw har ang em tih reng kha a ni mahse a ni tawh lo reng reng ngaihdam kan dil chiah kha inrinna kha a lo awm a kan thinlung kha a inhmu leh ta chiah mai ni. Tiang khan tawngtai tam chuan inpuanna kha thlarau thianghlim khan min rawn i kan duh lo pui a harsa lutuk a tisa lo lutuk a kha chu a thlarau thil lutuk a ngaihdam va dil ringawt a kha maw kha kha Kan tawngtai kan tawngtai tawp ah chuan ka naute zawng zawng hnenah pawh ngaihdam ka dil a indawt te te khan ka pa pawh ngaihdam ka dil a, a indawt te te khan an sualna kha ka hmu tawh lo reng reng keimah sualna kha ka hmu anih chu ka nau pawh hmanah chutiang chuan ka ti a ka ti a tikhan ka ngaihtuah chhuak zel a chuan kan inchhung kha a nuam ta em em kan hlim ta em em a ni Pathian khan a lo tum ber kha lo nia ka tawngtaina kha tikhanin a awm ta daih a ni. Enge ka sawi tum kha ka hre tawh lo ka chuan thu ka sawi daih a. Inpuanna tho ngaihdam dilna aw kha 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 a ni ta. Khalai kha lo ni ta se sawi bel duhin nei em khalai kha. Ka lo bel ve zaih aw. Tah hianin ka chhinchhiah kalh mai inpuanna a chiangin a dik tur a ni tih lai te hi ka lo highlight a. Inpuanna, Pathian laka kan inpuanna leh midang zawka inpuanna hi mi kan take away ni se a tha leh zual viau ang. Keipawh hei ka ka lo in ka lo in ngaihtuah let a, ngaihdam hei pawisa ka dil tawh ka in chhui a chhiar tham vek thei lo ni. Kan naupang lai mi thei hai kan lo ru ka nu khan tiang leh min vaw chho a, inah khan ngaihdam dil ru min ti tap chung khan kan dil a. Chuan keipawh ka nu kha 78 tlang khan a boral a 2013 khan a boral hma khan khumah khan a kutah keipawh ka vuan a har ka tul tuk mahse a boral hma ngei hianin hei keimah khanin chutianga ngaihdam ka dil ngai ngei ngei ni tiin a rilru pawh kha a awm chuan mahse thil enge ni a rilru a rilru nawm loh na deuh a chunga thil ka lo tihsual takin i chunga thil enge ni rilru tihhrum chuan che ka neih chuan min ngaidam rawh aw ka ti mahse ka sawi zo chiah kha engmah tu pawh a sawi thei tawh chuan ka mittui tla pawh na khan ka chhuak nghal daih a i ka sawi awm chuan ngaihdam dil hi lo har lutuk a ni tih hi kan hmangaih te bulah pawh a lo har a leh hmangaih em em lo te bulah phei chuan a har viau ang mahse hetah hian inngaihtlawmna kha min lo chawh ta chiah ta chuanin i enge ni inpuanna chu a chiangin a dik tur a ni a specific hle tur a ni tih lai te hi hei hian pawh i keimahni working professional hian kan zir thin a kan colleague te hnena te nena intihthiam lohna kan neih chuan pawi luai deuh loin pawn lang deuh loin hei ka be thei chiang em ni mina chumi khami avang khan kan tinga specific deuhin i kan inpuang a inhriat thiamna te enge ni ingeihdam te kha kan in deal tawn thin khami kha practical deuh pawn a lo tha duh viau a kan lo innel phak a ngaih pawh phah a Chutiang chiah chuanin enge ni Pathian lakah pawh hianin mihring hi Pathian anga siam kan nia. Chuvang chuan Pathian pawhin specific deuh a duh dawn ni tih hi chu a chiangin ka hria. Amah chu kan tihsual hi kan tawngtai hianin kan tihsualna chiang deuh kha han mention thin ila a chianga dik kha Pathianin min lo pawm leh zual dawn niin ka hria chu ka lo sawi belh leh zuai anih chu. A tha khawp mai kha kha. Pathian hnena ngaihdam kan dil a kan inpuan hian A nihna tak kan han sawi hian a dan a dang khawp in ka hria. Lalpa ka sual em a min ngaidam rawh tih ringawt ah hi chuan. Kan sualna te hi sawi chhuah te zahthlak mai thei a ni. Pathian hnena kan puan kha chu thil zahthlak deuh deuh te pawh a ni thei a, thil at thlak te a ni thei a. Mahse, kan han sawi chiah khanin ih kan keimahni ngei pawn kan pawm, kan pawmpui, kan inpawmpui, kan sual kha kan pawm tih kha a lang a. Mahse, kan sawi ngam chiah lo hi chu tlemin chhuan lam kan la nei deuh te pawh a ni thin a, kan thinlung kha kan fiah a ngai a ni. Khatiangah khanin kan nihna dik taka kan inpuan kha chuan Pathian kha a lo che vat dawn ni tih kha a lang a ni. Ka lai thleng kha ni ta mai se, hetah kan sualte thupa kan sawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna te zawng kan fel lohna zawng zawng tlenfai turin amah chu rinawmin a fel a ni, a ti a ni. E, thupa chawi inpuanna hi vawiinah kan inpuana Pathian nena kan leng dun zel chuan nakinah kan sual zawng zawng kha thai bo a la ni nga. Peih bo nawh reh a la ni dawn a ni. Mahse, tunah kan inpuan lova kan sual chhoh zel a, kan inthiam chawp zel chu nakinah khup tinreng an hring thi ang tih hunah khanin kan la puang tho dawn ni awm a ni. Khalai chin, khalai kha chu kan sawi zau vak lo ang a. Chuvangin sual puanna hi ring ringtu nuna bet tlat a ni a. Tin, a ka sawi leh duh chu Pathian thlarau a thawh loh hi chuanin Han puan mai mai pawh hi thil harsa a ni. Tuna Tluangtluang i sawi ang khanin Pathian thu zirhona te tuna kan sawihona ang chi ah te, chhiarna ah te hian kan inhman chuan tiang hi kan tih hnem khanin Thlarau Thianghlim a zalenna apiangah hian sual puan chakna hi a lo thleng thin a ni. Mahni a hetia rilru tha deuh ringawta puan hi chu a har a ni. Rilru tha leh rilru tluang nungchang tha ringawt hi a ni chuang lo a ni. Mizo hei kan sawi fo thin danin ani hi chu zaidam a nia mahse thinrim vek vek chuan tih ta maw tiang kha a ni tho tho mihring mihring na chu. Mahse thlarau thianghlim chet dan tur ang kha chu Bible chhiar hona te tawngtai hona te Hetiang fellowship te kan neih hnem hian thlarau a lo zalen tak tak khanin inpuan chakna te kha a lo awm thin a, thlarau thianghlim kha a lo leng thin a, khatiang kha kan neih hnem kha a ngai a ni. Fianrial te khalai thleng kha ti mai ang aw, inpuanna lamah chuan chuan bung ngana kan kal ang a, Pathian hnena indah hranna tih nia, inserh hranna tih ang deuh kha a ni chu. Tihianin pakhatnaah chuanin Bible atang hian ka rawn chhiar chhuak duh a, hmasa berah hian na nangnin mi zawng anga i thin in thinlung zawng zawng lena mi zawn hunah chuan min hmu ang tih hi a ni. Hei hi ka lehkhabu ah hianin a Bible chang a inziak lo khawi lai tak nge Jeremia ni em? Jeremia ni ka Jeremia hria. bung 24 chang 13. Umm nangnin mi zawng anga in thinlung zawng zawng a mi zawn hunah chuan min hmu chhuak min hmu chhuak ang a ti a. Hei hi Bible a thu thu khal tak mai eh engtin nge kan tih ang ih kan palh tlang ngei ngei tur a ni. Thinlung zawng zawng hi pek a ngai a ni. Kha kha helai bungin a rawn tum ber. Thinlung zawng zawng kan pek hunah chuan tih kha a ni a. A pahnihnaah chuanin mihring hi kan sual zia a rawn sawi a. Lu chu pum ah pumin a na a, thinlung chu pumin a chau ta a, dam lai reng reng a awm hek lo tih a ni. Hei hi kan pastor hmasa ber Pu HV Khawliana khanin a sawi fe chiah a. Kan nat chhuah dan hi mihring hi sualin min bawm a, chapona hi kan ti reh thei lo a ti a ni. Chapona hi pan dam thei lo ang a ni a ti a ni. Chuan chu chapona chu piangthar eng ang mawh pawh ni la, Thlarau Thianghlim khanin a rawn luah lan a, Thlarau Thianghlim kha a tlem hunah chapona kha a rawn lian leh thin a ni a ti a ni. Hei malaria te pawh kan vei a, mahse ruah a bet an ti mi tiang khanin an dormant dormant khan an awm a, a lo chhuak leh thin a ni. Khatiang deuh ang khanin chapona pawh hi a zo thei lo a, kan hring nunah hian a bet tlat a, mahse Thlarau Thianghlim in a luah lan khan a thi ang khanin a awm thei a ni. Chu chu Pu Khawliana khan a sawi thin a, ka rawn ka rawn share lawk a ni chu Pu Khawliana sawi dan. Hei a thih hma khan thla khat vel kha kan inkhawm thin a, ani kha thlarau mi ve khawp mai a, zingah ka zu kal a, lehkhabu a lehkhabu ka hawh kha ka zu pe ka zu pe let a, tluangah tukin zing ka chhiar chu a tha lutuk a maw? Hei lo en lawk teh minute khat kan chhiar anga kan hrilh ang che tia Kan chhiar, kan han chhiar a, kan chhiar kan chhiar a, kan sawi kan sawi a, hei hetiang Pathian thusawi hi maw ka tan chuan ruai hreng a nia, a ti te kan ei a, a ruh te kan khel a ti tikhan ni lek. In kan inkawm a, tlai thim dawnah kan ṭhingṭhi a, ni tlak dawn ruai niin min lo chhun a, kan ṭhingṭhi a, mittui tla deuh phungin kan ṭawngṭai. Zing aṭang tikhanin min chelh ding a tikhan kei kei pawh khatiang hun laiin ka tui ha lutuk kha ka ngaithla duh zel a, a chhinchhiah thlap thlap a lehkhabu a library kha tikhan ih lehkhabu tikhan a la a, a chhinchhiah thlap thlap a min hmuh zel sia. Ka hre chhuak a ni tuna kan rawn sawi tangka maw? Hei kan sawi peng lawk a nih chu. Chuan a pathumna ah chuan kan indona zinga indona ropui ber chu mahni indona hi a ni a ti a. Hei hi indona ropui ber chu keimahni hi hmelma chu kan ni ta, sualna tisa kan tisa mi nihna kha kan hneh a ngai ta a ni. Chu chu kan beih lian ber chu a ni a rawn ti leh ta a ni. Chuanin Chumi avang chuanin inhlanna, inpumpekna, inserhhranna kha kan mamawh ta. Kha kha vawi leh khat a tih mai chi ni si lo a, nitin a tih ngai kha a nia, indah hran, indah hran zel kha a ngai a. Kha kha nitin thil a nih avang khan kan beih ve a ngai a. Kan beih danah kha hetia mihringa mihring deuha va pawng beih vak lam a ni lo a. Nitin Isua ke bulah, Isua phena bihruk a, Isua felna va inghah kha a ni tih kha a ni ta. Tichuan helai a rawn sawi leh chu Pathian hian tih luihna a duh lo a ni. Engvangin nge a duh loh? Hawh teh u i ngaihtuah tlang teh ang u tih kha a rawn sawi a. Helai hi a tha em a kan chhiar mai ange. Rilru phur tak leh chak taka inpek luhna tih loh chu a lawm thei lo a ti a ni. Tih luihna atanga inpekna mai chuan rilru leh nungchang thanlenna a dal a. Mihring chu khawl anga ti mai mai lek chauhah a siam ang. Chutiang chu siamtu tum a ni lo. Pathian chuan mihring chu hmasawnna sang thei ber thleng turin a duhpui a. Kan hmaah hian a khawngaihna zara min thlensak Min thlensak a duh em em malsawmna chu a dah a, a duhzawng chu keimahni a tih theih nan ama hnena inpe turin min sawm reng a ni. Sualbawi atanga chhuak a Pathian fate nih zalenna ropui chang turin keimahni ngei induhthlanna kan siam tur a ni, a ti a ni. A tawi zawng chuanin a tha khawp mai helai hi. Pathian hian tih luihna a duh lo a, ka inserh hrang tur pawh hianin tih luih a duh miah lo a, a chhan chu Pathian nihna pawh hi hmangaihna a ni a, hmangaihna chu tih luih chi ni lo a, tuna kan sawi ang khanin min hmangaih loh chuan ka kap hlum ang che tih ang chi kha intih luihna kha a tak tak a ni thei lo a ni. Chuan helaia a rawn sawi leh chu i Pathian thatna hi kan ring ngam lo thin a, Ka inpek a, ka inserh hran fak chuan chan tur ka va ngah dawn em tunah pawh Pi Juliet-i pawh seven day kan nih chuanin ei loh te kan ngah se engtin chan tur kha tam then awm a, min lo hmu sit ang a, chi hrang hrang ngaihtuahna kha a awm thei a ni kan nitin nunah hian inserh hran, indah hran tih khanin thil hrang hrang a ni thei a ni. Tiangah khan Pathian hianin kan tana tha tur hi a lo hre lutuk a, kan indah hrana kan inpumpek khan kan chan dawn emaw kan tihna kha Bumna vek a ni. Pathian khan kan kawng tur kha a hre lutuk a ni ti laiah kha kan sawi duh a ni. Kha laiah khan sawi belh duh in nei em? Engvang nge Pathian in tih luih a duh loh leh khami inpumpekna, inserhranna, inkaihhnawih danah khan han sawi duh in nei em? Khami lo pawh kha in duh chuanin in duh duh lai khan rawn thlur bing tawp tawp thei aw, in rilru hneh lai tur kha. Sawi thei lo zip ve leh aw. Mahni leh mahni indona tih lai tak hi i hetiang chuan ka lo ngaihtuah ngai miah lo a, mahni chu kan ngaihtuah ngaihtuah kan do tak tak hi chu nia keimahni duhthlanna dik lo te hi lo ni fo thin a. Tun hnu ka ngaihtuah hianin i entir nanin damdawi drugs kan tih hianin enge kan rilru a hnathawh dan kan chhia leh tha hriatna kha a rawn ti sik a rawn sik sawi a, thil tha in thil tha lo lampang kha kan thlang ta thin a. Adventist hi kan van nei ka ti a ni chin a, ei leh inchungchang te kan sawi, ei leh inchungchang te hi a lo Pathian thu hle mai tih ka hriat belh lehna chu entir a, ei thiang leh ei thiang lo, ei tur tha leh tha lo chu thu hran ni ta se, kan ei tur tha ro ro ah pawh hian entir nanin i tlai lama eng nge ni carbs ei hnem lutuk te leh hetiang keimah hi ka in feel thei ni chu keimah leh keimah pawh hi maw i ka chaw ei pawr lutuk a ka rilru thatchhiat zawi zawi thatchhiat lama awm dan te chuvang chuanin Kan taksa chhuak an lak loh hrim hrim ei leh inah pawh ni se hetiang hian kan rilru lo control lutuk a, a thiang leh thiang lo te chu thu hran maw? Chuvang chuanin mahni indona tih hi ei leh in lampangah khan ka lo focus bik a nih chu. Keimahni duhthlanna ah hian engkim mai hi eng nge ni e, tun tum chu hemi chin hi ka ti ang, hemi chin hi ka ti ang, ka mu tha ang tih ringawt te pawh hi lo Pathian thu a chhan chu ka mut lem chuan Pathian lama ka concentration pawh hi nasa takin a ti chhe thei dawn a, nichinah drugs kan tia, kan mahni ngaihtuahna fim in peih chhiat sang tho ang ka mut tlem chuanin. Ka mut lem a ka mut that lo a, ka ei leh in ka tih that lo a, ka fitness ka tih that loh chuanin Pathian lama ka rilru sem tur zat kha ka pe thei dawn lo ni tih kha mahni indona ah hian khati zawng han ka lo la seng lut daih a, a dik em phei chu ka hre lo mahse ka hlawk pui tho a, chuvang chuanin e keimah hi eng nge ni ka in challenge tur ber ka lo nih hi tih khan ka zir chhuak a ni. Chu chuan tih luihna chuan rilru leh nungchang than lenna a dan a tih hi a tha kan ti rem rem khawp mai a, chhan chu Ka unau nu hi exam ziak turin kan ti thin a, kan nawr lui vek thin a, mahse thahnem ngaihna hi a la innawr lui thei lo ni tih kum hnih chho in ka zir chho a, kum hnih chho in kan innawr char char a, thahnem ngaihna chu chhungril atanga lo awm tur a ni. Chutiang deuh chuanin Pathian kan hmangaihna leh eng nge ni Pathian tana kan indahhranna tur pawh hi kan tih luih khanin tih luih chuan engmah eng nge ni a result a chhuak dawn lo, thanlenna kha engmah a chhunzawm tur a awm lo. Ti lai te kha ka zu zir chhuak ve bawk a, ka lo share ve le nih chu. Umm e, Hruaia i lo tel chu hlawk thlak khawp mai. I sawina engah chuan ka rilru lo lang chu hman hman tumah 2020 eh 2019 helai Jaigaon Bhutan border ah hian AWR a ka thawh laiin sermon record turin Bhutanese ho sermon record turin kan rawn kal a. Ka thianpa hi sa ei lo ania vegetarian ania chuan khang hun lai khan sa ka ei a. Sa hi ka ei tha vak lo a, naupan lai atang ka ei duh lo, hei khirh deuh ka ni ka tih kha, thil ei loh ka ngah a ni. Mahse, a hnuah ka ei ve chho deuh tan a, ka thiante khan i cher em mai, ei rawh an ti a, chuan ka ei ve ta, ka la cher tho, awmzia nei lo a, mahse ka ka nghei ta lo a. Ka thianpa kha sa nghei mai a ni lo a, sa leh kaihhnawih bawnghnute te pawh nghei vek a nia. Mahse, hotel vela kan Chawlh hianin sa hi min order sak kher zel, keima order pawh ni lo hian eng ei duh, eng sa nge duh, ar sa nge, bawng sa nge tia chuan amah hi tikhanin min order sak hnuah khan amah kha chu thlai vel thil dang daih kha order a, chuan ka ngaihtuah na kha ti tam khawp mai na tinge sa hi order ngai lo le ka ti. Chuan ani kha a lo inven duh vang lek khanin min tih lui te chu khawiah amah a inven duh vang khanin tikhan a lo ti ziah khanin A hnuah phei chuan Nepal-ah min hruai a, Sanghai lutuk missionary Miss Miss Sandra-i a lehkhabu hial te pawn a lo chhuah a, kha nu hnenah khan min hruai a, chuanin ka rilru kha hneh chho ta em em a, helai ka rawn sawi duh chu tih luihna opposite chiah nih chu a thil tih dan chu maw, ka rilru khan hneh khawp mai amah khan a nunpui a, mahse kei kha chu min pe zel a tikhan ka duh duh dan khan min nuntir a, mahse ani kha chuan example khan a ti a, ka rilruah khan A lian ta chuan hetah Uncle Harold ka kan ti mai Australia atangin a lo zin bawk. Ani kha sa ei loh tho a nia, kum 65 mi nia. Kan hiking a an chak em em mai ni Uncle Willie nen khan keini kan chau tawh lutuk kha kawngah khan kan mu a, an ni upa tawh khan min lo nghak a nih chu. Chuanin kum 64 ah pawh i la chak hle mai ka ti a, kei chu sa ka ei lo lo a ti a. Tikhan fiamthu deuh khanin kan inhnial kan inhnial nasa chungchangah pawh khan Khami tum khanin chaw kan ei lai khan Pathian hnenah sign ka dil ta a ni. Chuanin sign ka dil a, room ah ka va lut a, YouTube ka en chiah kha sa ei that loh zia vel kha ka va hmu leh ta a ni chu. E ka sign a hlawhtling e, Pune ka haw velah sa ka nghei ang ka va ti ka ti a ni chu ka ti hma lai. Mahse Pune ka thlen hma khan KFC ka ei teuh ang ka ti a. Pune ka thlen hma khanin ka thiante ho nen KFC ka ei teuh a. Ka thiante khan thlan la a, Uncle Harold ka hnenah an va thawn a. Chuanin Uncle Harold a min lo thawn let leh a, eh, tur i ei ni maw? Ah, tur i ei ni maw rawn tia rawn fiam thu a ni. Mahse, Pune ka thlen chuanin Sanghai satliah mai ni loin khan khatiang hun lai chuan, khang hun lai chuanin vegan kha ka ni ve reng a ni khang hun lai khan maw? Ka rawn sawi tum zawk chu kha ka thianpa kha a tek a tek tik kha ti mai ang, ka chunga thil tih dan kha ka rilru hneh em em mai ni. Tih luihna tel miah lo khanin A nun khan min hneh tlat mai ni, khalaia kha ka rawn sawi vel duh lawk ang chu. Chuan a a dawt leh ah chuanin milem biakna tih kha kan kal leh lawk ang a, i Pathian hnena kan lo inpek hian ama hnen atanga Aw a dang kan kai hmain ka lo sawi ve lawk duh a, i insawi na engah khanin keipawh hi ka ka tleirawl tirh chho vel chang Pu Zosiama te camp ah te ka lo lut ve zeuh zeuh ta. Khangah khan hei sa te ka nghei te ka lo inti ve thin a nih chu. Mahse rei kha daih vak ngai lo a, mahse engin heta ka rawn haw tak tak ning chinah kha ka tesam a ni tawi te ka sawi ta. Khami ka rawn haw chho Aizawl a ka rawn haw chho atang khanin ih eng nge ni zawn ei ziak ka chhiar atang khan sa nghei duhna kha ka rawn nei ta. Chuan ka nghei a hei ka ka strict em em a nih chu keimah mahse vegan ang kha chu ka ni chuang lo a ih Mahse angin tunah hian hei engemaw changa han ei zeuh zeuh ang hi ka nei leh tawh zawk a ni chu keimah kha ka inthlah dul leh tawh zawk a mahse ka duh lo lutuk tho a ih mahse chu chuta ka rawn sawi duh chu a hma zawng zawng khanin ka lo tum thin a mihring tak khan ih Pu Zosiamana sawi avang te khatiang atang khan ka lo sawi ka lo. tawh thin a, mahse keimah ina thinlung taka Pathian atanga eng nge ni ih nghei kha a tha a ni tih hriat chiahna kha ka neih thin loh vang khan in ka hria. Mahse khami a sanghnih sawmpakua a ka nghei kha chu hei ih ei leh tumna pawh kha ka nei lo a, tuna ka ei zeuh zeuh ang hi chu thuhran ni ta se. Khati ang rilru kha a bo vek a ni chu chuta ih eng nge ni ka sawi duh chu heti lai khan ka rawn chhiar lawk duh chu ih mi then ih hetan a tir hi ka rawn chhiar theuh a mahse a tawp lampang hi ka ka hrilh loh duh tak chu nia mi thenkhat Pathian rawngbâwl inti ve si Pathian dan zawm tura mahni theihna ngeia innghat leh nungchang siam dik avang avanga chhandamna hmuh tum te an awm a an thinlung te chu Krista hmangaihna hriatna thuk taka tih chet a ni lova. Mahse, vanram kai theih nan Pathianin Kristiante tih tur a hrilh te kha tih an tum satliah mai a ni a tia. Hetah hian mihring mihrinna a tum satliah hi a awm ka tia. Ih chutiang ni lo a hei Pathian Pathian atanga hriattirna kan dawn ih ih eng nge ni e hei hi a tha lo tak zet a ni la eng nge ni hei chu ka tan a tha lo Pathianin ti turin min duh lo eng nge ni ti lo turin min duh zawk ang tih ang a hei kan thinlunga chiang taka hriattirna khan chinah pawh tluanga khan sign a dil a dil ang deuh khan. Khami kha ih kan mamawh theuh hian ka hria midang te tu pawh hi ih eng nge ni sa ka lo ei lo a sa midang an in an ei avanga ka va hmuh dik loh ringawt ang che te emaw khatiang kha tha ka ti lo a ih a chhan chu keimah mihring mihringah hianin thlarau lamah pawh ah eng nge ni level hrang hrang kha kan nei ve theuh hian ka hria ih khami sanghei level ang te pawh kha an lo la thleng phak lo ni maithei a then tam tak kha chuan. A then chuanin piantharna pawh lo la chang lo thei ta. Khang kha i eng nge ni midang min dem ringawt te emaw i eng nge ni rawngbawltu theuh theuh rawngbawltu ni ve sia tih a i pastor te hial pawh eng nge ni sang hei lo tam tak an awm a. Hetiang a lo va inteh ringawt te kha tha lo ka tia. Chu chu in sawi karah khanin ka rawn zep ve lawk dun chu. E tha i sawi tha e. E Helai hian i i rawn chhiar thleng pha lo a, lo chhiar thleng chiah chiah la ka duh khawp mai mahse i lo chhiar thleng ta lo chiah chiah a ni. Chutiang sakhua chu engmah a ni lo tih kha mahni thil tih that tumna avanga inchhandam tumna kha khatiang sakhua kha engmah a ni lo a rawn ti a ni. A chhan chu chu a phawvuakah leh thil dik duhna vang ringawt a han tih hi a thei lutuk a ni. Mahse, Krista hmangaihna avanga thil kan tih hi chu dang daih a ni. Helaiah hian ka rawn sawi duh pakhat chu mahniah hian strict hle tur a nia. Thlarau Thianghlim a inhna tawh chuan mahni hi strict, kan strict em em a ni mahni hi. Chuanin midangah hi chuan kan liberal, midang hi chu an kan ngaidam thei. Mahse, Heng mahni inchhandam duh, mahni inchhandam tum te ho reng reng hetiang kawng zawh reng reng hi mahni an in strict an strict lo a, midang an an strict em em a ni. A opposite leh chiah umm khalai kha Pharisai ho pawh khan ni chiah, midang an strict an mahni ah khan an a ruk khanin an strict lo em em a ni. Chulaia chu Pathian thlarau hruaiin kan awm em in inteh nan pawh khan a tha a ni. Helai hi milem biakna tih hi rawn sawi ka duh a, I helaiah hian Pathian hnena kan lo inpek hian ama hnen atanga min tihrangtu thil zawng zawng hi kan bansan vek a tul a, a ti a ni. Chuvangin, hetah hian Bible chang a rawn sawi a, chutiang bawkin nangni zingah hian tupawh a neih zawng zawng kalsan lo apiang chu ka zirtir a ni thei lovang, a rawn ti bawk a. Pathian hnen atanga thinlung hi bo thei thil reng reng chu bansan tur a ni, a rawn ti. Helaiah hian chi hrang hrang a rawn dah a, tun kar kal ta pawh khan ka rawn post a, Hausakna hi mi tam tak milem biak a ni, a ti a ni. Chuan sum hmangaihna te te leh hausak duhna te hi Setana hnena min thlung tur ang ka chak khai diat a ni, a ti a ni. Chuan hmingthanna leh khawvela zahawm duhna hi thenkhat milem biak a ni leh a, mahni mahni hmasiala awlai taka khawsak leh mawhphurhna nei lova khawsak hi thenkhat milem biak a ni bawk, a ti a ni. Kha kha chu kan hre nual tawh a hrang hrang kha. Ka rawn sawi uar duh chu hmingthanna leh khawvela zahawm duhna te pawh hi milem biakna a ni, a rawn ti a ni. Hei hi chu thil tha lo a ni miah lo a ni. Thil tha lo ni si lo mahse milem biakna ni tho a nih chu. Hei kan zirna te pawh aniang a, hei hming that duhna te pawh aniang a, heng ang hming thanna te zahawm duhna zawng zawng te hi i milem biak thei a ni. Heng heng zawng zawng te pawh hi kan kalsan ngam a ngai tihna kha a ni. Nikodema pawh i mi hausa deuh kha a nia, khawtlanga mi mi zah kai a nia. Isua kha chhunah pawh rawn hmu ngam lo a ni. Khati khan a rawn awm tlat mai a. Mahse, Isua kha duh ve se a rukin zanah a rawn hmu a. Mahse, Bible-ah chuan a inziak tawh lo a, tradition-a kan hmuh chuan a hnu zelah a piangthar chho a, a neih zawng zawng a pe hial a ni. Tikhan Krista vanga chang ngam, mualpho ngam tih Sanglianthanga puang deuh khan i Kan kan inpek dawn tak tak chuan bansan tur kha a awm teuh a ni tih laiah kha hetah hian a rawn dah a, ka rawn sawi duh pah lawk a ni kha kha. Helaiah hian a rawn sawi leh chu zawng zawng kan zawng zawng pek hi kan ti lutuk ang em tih kha a ni ta. Pathian nen inremna kan neih theih hmain engah tehlul nge kan tan sual sim leh inngaihtlawm a tul ang tih kha a rawn inziak a. Chutiang chuan thenkhat chuan an ti thin a ti ni, rilru chapo deuh chuan. Chuan Krista chu ka kawhhmuh a che, ani chu sual nei lo chang pawh ni loin van lal ber fapa chu a ni, nimahsela ani chu mihring aia aiah mi zawng zawng tan misual a chhiar a lo ni tih kha a ni ta. I kan neih zawng zawng kan pek na chhan tur chu, kan thinlung zawng zawng kan pek chhan tur chu Isua sual ve miah lo kha sualah a rawn insiam a nia. A dik lo, dik lohna pakhat mah nei lo kha kan tan dik lo a, dik, mi dik lo angin chhiar a ni a, misualah chhiar a lo ni a. Chuvangin khatiang min pek zawng zawng ngaihtuah kha chuan kan zawng zawng pek kha a phu ni tih kha a rawn sawi tum niin ka hre lai hian umm aw hruai a rawn sawi duh nei mi. A zawhna ang deuh rawn zawh ka tum deuh zawk a a tih thei em? Aw thei e thei e. I mahse ka lo kal khan ang che tih kan hlau deuh tho na chungin ka zawhna chu Ai a pawi lo. ka chhiar lai ni mi in vanram i kai ring em min ti ta se aw ka ring titu chu A va chapo ve tih rina rilru in ngaihtuahna kan lo siam thei a, ka ring lo tih chuan e Pathian chhanamna a ring hlel ni maw tih ngaihtuahna kan lo neihsak ve ve thei bawk a ni. Chuanin chutah chuan heti lai tlar te hi ka chhiar a zawhna ka rilru a lo awm a, chhanna pawh ka nei deuh reuh mahse dik leh dik loh ka hria chu zawhna chu engkim kan pek vek chuan enge kan bansan tih zawhna a ni a, thinlung sual bawlhhlawh Isua tih thianghlim tur, amah thisen ngeia tih thianghlim tur leh a hmangaihna chhiar sen loh in a chhandam tur chu a ti a, chuan tilai tlar te hian ka rilru a ti buai deuh ta a ni. Sual zawng zawng bansan chu miten harsa in an la ring cheu thin. Chutiang chu mi sawi hriat pawh ka zak a, ziak pawh ka zak a ni. A tia a ziaktu hianin kan zawhna in. Chuanin ka zawhna ni ta chu mi sual zawng zawng bansan hi harsa an ti cheu a tih hi a theih dawn em ni tihna leh a harsa A harsa lo tiin min sawi ta se emaw, a harsa tiin sawi ta se nisina Vanram i khai ngem tih ngaihdan phir kan nei ang deuh kha a ngaih ve thei ngem lo tih zawhna ang deuh reuh kha kan nei a. Kha kha i sawi min hrilhfiah sak dawn nge ni? Aw. Ni e, Chhana ang thalai ang kha. reng deuh reuh ka nei a, kan sawi hmasa ang a maw, mahse hei a dik nge dik lo ka hre lo va. Hemi ka chhiar hma chuanin tuna ka chhanna ni lo zawk hi chhanna angah ka ngai. Mahse hemi ka chhiar hnu hianin hei a next chapter ah hianin rinna leh pumna tih ah khanin a rawn inziak deuh tho bawk a. I eng nge ni Pathian thil tih theihna kan kan pawm a kan rin chuanin khami kha khami khanin result a chhuah theih a ni tih kha a rawn sawi ta. Chuanin keimahni sual zawng zawng Isua hnenah kan thlen a, a thisen a min tlen fai tura kan va dil hian Keimahni sual tlen fai lo anga kan inngaih chuanin Isua thil tih theihna kan ringhlel zawk a ni thei anga tihna ka nei ni chu. I hrethiam em? A zawhna nen chuan a in relate em? Chumi chu a dik thei em aw ka lo A tawp ber khan sawi thleh leh lawk teh. A tawp ber line kha. A tawp ber a line I sawi. Pathian hnenah kan sual te Pathian hnenah kan sual te kan va thlen a tiraw? Chuanin min lo thlen fai sak a, tunah chuan ka thianghlim vek tur a ni tih rinna kha rinna tur dik tak niin ka hre ta a. Amaherawh chu Pathian hnenah sual ka va thlen a, mahse e kei chu mi sual sual nihna sual nih inhriatna kha chu thu hran daih ni ta se, mahse Pathianah eng nge ni sual kan ban sual bansan hi a harsa a ni i eng nge ni kan sual hi a la bet tlat a ni tih rinna kha Pathian Isua thisen thil tih theihna rinhlelhna a ni thei ang em tih ang A nih chu, ka ngaihtuahna phir chu i hrethiam em le? Tuna, aw tuna i i struggle mek kha a awm lutuk a, kha kha tun hnaiah pawh ka chhiar a, chi hrang hrang assurance chungchang kha a ni a ni tel bawk a, i kohhran hrang hrang Protestant kohhran hrang hrang pawh kan ngaihdan a inang lo a, Presbyterian te chuanin i enge chhandam nih inhriatna hi chiang takin an nei an inti bik a ni. A chhan pakhat chu Presbyterian Kohhran rinna a phenah chuan John Calvin-a khanin mi zawng zawng hi ruat lawk, Pathianin a hre lawk vek a, a hriat lawk avangin a ruat lawk a, chhandam turte hi chu chhandam an ni tho tho dawn. Chuvangin thlan an ni tawh a, thlan ni tawh kha chu zu pawhin eng ang mahse a rawn piang thar leh ang a, a rawn tha leh tho tho dawn. Pathianin an duhthlanna kha a hmu lawk a, a ruat lawk vek tawh tih ang khanin an ngaihtuah. Chuvangin An rinnaah chuan chhandam nih inhriatna kha a chiang a ni. Mahse, i kum zabi pakhatna leh pahnihna, pakhatna kha chu zirtirte pawl a te ni, pahnihna chu Kohhran pa te ho kha. Khatiang ho khanin Chhandam nih inhriatna chiang tak kha neiin an insawi tho a mahse nei lo pawn an insawi tho a ni. A chhan chu a dik ve ve in ka hria, a chhan chu Paula pawh khanin i intlansiakna chu ka zo tawh a tia mahse a thih dawn thleng khanin sual nih inhriatna kha chu a nei reng tho a. Pathian lakah chuan famkim a nia, ama lakah kha chuan famkim a ni lo. Pathian thlirna atang chuan amah kha chu sual nei lo ang a nia. Ama lam atang kha chuan sual kha chu a nei reng niin a inhria. A chhan chu Isua kha kan felna a ni, Krista kan felna a nih avang khan. Chulai chu i i zawhna taka kha lo chhan ka tum ang a. I sual zawng zawng bansan tih hianin tuna kan chhiarna a phenah kha chuan neih zawng zawng kalsan te ang khan a sawi a sawi kawp deuhin ka hria. Helai chung atang khianin in chhiar thla zel a. Pathian pawh kan tana in pek vek chuan engkim kan bansan huam tur a ni lo ami tih kha a ni ta. In bansan tih khan sual bansan tur kalsan tur a rawn sawi ho te pawh a chungah khanin hausakna te chi hrang hrang milem biak theih te pawh a sawi a. Khang zawng zawng a kha ka hmuh dan chuan Kan keimahni mihring thluakin a phak chinah khanin kan bansan thei ve a ni. Khami hriat chin kha, khami, khami piah lam kha chu Pathian khawngaihna in min chhan lam dawn a ni. Hei, thusawm pek te pawh hi kan zawm thei, kan zawm thei lo inhnialna a awm thin a. Kan zawm thei a, kan zawm thei lo bawk. Kan zawm theih dan chu kan hriat chin kha theih tawpin Pathian kan hmangaih vangin Lalpa ka zui ang che, ka theih tawpin ka zui ang che kan tia. Kan hriat chinah khanin kan theih tawpin kan zui a, mahse Pathian lakah kha chuan naute kan nia, a ga ga gi gi gu gi tih bak kha ni lo Pathian tan kha chuan maw kan thil hriat mifing taka kan inngaih te pawh kan nun dan zawng zawng pawh kha Pathian lakah kha chuan naute tlu leh mai thil ti keh mai ang tho kan nia, khawngaihna kha kan mamawh tho tho. Mahse mihring lamah kha chuan eng emaw chenah khanin kan zawm ve thei a ni. Tiang khanin ka hriat thiam a nih chu, i zawhna pawh ka chhang chiah lo maithei a. A ka var pawh e, a in connect. Khatiang khan hriat thiamna chu ka nei deuh a nih chu. Chuan kan kal leh tur hei hun hi kan seng hnem tawh a mahse a nuam bawk si tawrh. Pi Juliet hi vawi hnih thum chu lo ham tawh a. Mahse hei kan zo thuai dawn a. A pawimawh em em avangin kan kan han sawi leh zel ang a. Helaiah hian pariatna, point riatna ka lo dah chu, Pathianin a faten a tuar hmuh chu a nuam tih zawng tak a ni tih ngaihtuahna hi a dik lo a ti a ni. He ka rawn chhiar vek lo ang a. Pathian hianin kan tawrh hi Lalpan ka tawrh a phal tih hla te kha a awm a. Kan tawrh chu phal mahse kan hlim hi a duh a ni. Kan hlim hi Pathian hianin a duh ni mai loin min duhsak a ni, hlim hi. Fiahna te kan tawk thin, mahse fiahna reng hi Pathianin min duhpui a ni lo. Job-a pawh a tirah mi hausa a nia, chuan a hnuah a fate zawng zawng a chan a, a hnu lehah chuanin mi hausa leh tho kha a ni. Pathian khan hma la sawm leh vak tho a ni. Helaia Krista panna kailawn a rawn sawi tum chu Pathian hianin kan tana tha tur hi a hre em em a, kan hlimna tur te hi a hria a, kan hlim te hi a duh a, mahse keimahni hian kan hlimna tur emaw kan tih hi kan nei ve a, chu chu kan lo tuipui a kha khan min ti lungngai ta zawk thin a ni. Hei drug drug te pawh eh drug addict te pawh A nuam a ni drug tih kha han inchiu khan a nuam tho a, mahse a hnuah nghawng a awm a ni mai a. Khatiang khanin keini khanin nuam tih zawng kan nei ve mihring khan, mahse Pathianin nuam min tih tir tum kha chu thinlung ruak hnawh khat thei. Hei zan kan han mu a, ceiling inchung kan han en a, A thinlung kha ruak deuh tlat kha a awm thin ni mihringah chuan. Kan han chhuak a, kan a nuam kan tia pawnah mite kan chhi bei a, fiamthu te kan thaw a, mahse kan rawn let a inchhungah kan mu a, inchung kan en a, thinlung kha a ruak tlat a awm a ni. Khami thinlung ruak tlat rawn chenchilh theitu awm chhun kha chu Pathian a nia. Khami Pathian inhlimna min pek tum kha chu a ril em em a. I a ril tawlh tawlh a, kan tawrh pawhin kan hlim tawlh tawlh a ni. Pathian khan kan thatna tur leh kan hlawhtlinna tur hi a hrel tuk a, helai a rawn sawi tum chu kan inpumpek thei loh hi, thei lohna hi a pawi ta em em mai a ni. Inpumpek ilang chuan kan hlimna tur te kha a hrel tuk a ni. Mahse keimahni khan kan hlimna tur kha kan lo thlang a, roreltu a sawi ang khan mi zawng zawngin ama hmuha a mit a mit hmuha thil dik ni ang kha chu a ti ta a tichuan mi zawng zawng kha Pathian thuawi loin an awm ta tih ang deuh khan kan nun hi lo awm thin a ni tih laiah kha. Helai hian rawn sawi tum niin ka hria. Hei khalai kha a ni leh ta a, chuanin a tawp berah chuan thil tha leh thianghlim duhna te hi an kalh dik chhung chu a tha, mahse heta i tawp mai chuan engmah a sawt lo a ti a ni. Thil tha leh thianghlim duhna te hi a tha e, an kalh dik chhung chu thil tha duhna kha a tha, mahse hetah mai hian tawp tur a ni lo a ti a ni. Ka hriatthiam dan ber chuan inneihna ang hi a ni. Isua hi i nei duh em? Isua hi hei nupui pasal in nei ang hian neih neih tawp a ngai a ni. Ui reh thei tawh loh in neih chuan ui reh thei loh. Ui reh chuan bawhchhiatna kha a lian lutuk. Nupa inkarah pawh ui reh kha chu inthen thei a nia. Chutiang chuan Isua hi Isua Va nei si lo a, thil tha hrang hrang tih ringawt kha awmzia nei lo tihna a nih chu. Helaiah hian Pathian hnena inserh hranna tihah hian Lalpa i ta ka ni tawh, i ta ka ni tawh a, ka ta i ni tawh a, chuvangin i tan chauh ka nung tawh ang kan ti tur a ni. Chuanin mahse vawiina mi tam tak kan nihna chu khawvel kan hmangaih a, Isua pawh kan hmangaih. Lalpa ka hmangaih che mahse hei pawh ka la hmangaih bawk si engtinge ka ti ang tih kha kan buk ta tumah kha kan thlah thei lo Pathian pawh kan thlah thei lo a khawvel pawh kan thlah thei lo a chuan a tawpah enge kan tih thin tih chuan khawvelah kan han ti vak phawt a kan hlawhtling hlawhtlin kan han tum a tichuan a tawpah a mawi hnaiah Isua kha kan bilh lut tel ve ta a ni chuan a chhan chu Isua kha tel ve loh kha chuan kan hming kha mawi dawn si lo a kan bilh lut tel ve ta a ni. Chuan kha kha Isua kha a lawm chuang dawnin ka ring lo kha tiang chuan Johana khanin a inziak a, Johana chuan khat bung hnih chang suah pangah khan khawvel min khawvel a hmangaih chuan amah pa hmangaihna a awm lo a ti tawp mai ni. Isua hnena inserh hran tih hianin kan zawng zawng inpek duhna thinlung neih khan a tawk a ni. Thiante kan chan dawn emaw kan tia, sum te kan chan dawn emaw kan tia, kan career te kan chan dawn emaw kan tia mahse engmah kan chan dawn lo. Kan chan a nih pawn kha ai tha zawk kha Pathianin i keimahni tan a tha zawk kha min pe thei tur a ni. A chhan chu Pathianin a min siamtu nia, min hrechiangtu nia tia kha inserhranna chungchangah khanin a rawn sawi uar niin ka hriat lai kha ka rawn sawi duh a ni. Pi Juliet-i hi I sawi zak deuh nge nia ka hre lo a. I lo la ngaithla. Aw, ngaithla hrih phawt ang. Zan in chu. Awle. A tha in i lo awm hrim hrim pawhin thlamuan thlak a. Tikhan bung rukna kal leh ila tiraw. Kan kal zung zung mai anga bung rukna rinna leh pawmna tih a ni a. Rinna leh pawmna tih a ni a. A hmasa berah hian ti hian a inziak a, Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim in i chhia leh thahriatna a tih nun hnuin sual that loh zia te, a thil tih theih zia te leh a sual zia te, a lungthliat a lungngaihthlak zia te tlem a zawng chu i lo hmu thiam ta a, tichuan sual chu tenawm ti takin thlir a, a ti a ni. Pathian hnen atangin sual chuan a ti hrang che in sual thil tih theihna bawiah chuan i awm a ni tih i inhriat i inhria a, Chhuah tuma inhriat a chhuah tuma i beih nasat poh leh tanpuitu i ngaihzia i lo hre zual deuh deuh a. I chetzia te chu a thianghlim lo va, i thinlung chu a bawlhhlawh a. I nun dan chu mahni hmasialna leh sualna a khat a ni tih i hriat hnuin ngaihdam leh tlenfai leh zalenna zalena awm i lo chak ta a ni, a ti a ni. Helaia rawn sawi ho hi in lo ngaihthlak chuan Thil negative hlir ang a ni tiraw, a negative hlawm sual ten awm i ti a, nangmah sual i inti a, i chhuah tumai beih leh tanpuitu i ngaih zia te i lo hre chhuak a, i chet zia thianghlim lo, i thinlung a bawlhhlawh i nun dan hmasialna i khat zia te i lo hre chhuak. Heng zawng zawng hi a negative viau a, mahse thlarau thianghlim hnathawh a ni tlat mai ni hei hi. Thlarau thianghlim hnathawh tel lo chuan heng hi a neih theih lo a, I thlarau thianghlim in hna thawh loh chuan tha in tihna ringawt kha mai a ni maw? Kei chu hei ka thatna a nia, hei kei chu ka tawng tlem a, kei chu ka dawh thei a, kei chu ka ngil nei a, ka zai dam em em a, i ka zak zum a hei zak zum mi fel kan tih chi hi nia, kan inti zung zung mai a ni tikhan kan rilru ah khan kan sawi chhuak kher lo a mahse thlarau thianghlim in min han pawl chuan sual kha kan indo ta a ni, sual nen khan kan indo ta. Keimahni sualna, keimahni zia hrang hrang tha lo kha kan ngaithei lo ta a ni. Mite kan han vin ta. A hma chuan mi kan vin a, kan hrawk hrep a, kan inti thei em em a, min min ti ve khanglang, kan ti ve hrep teng kan tia. Mahse, kan kan chhungah thlarau thianghlim a awm hnuah chuan kan ti palh a nih pawn a zahthlak kan ti ta em em a hnuah khan khatiang khan engtin nge ka tih thei le, keimah chuan engtin nge chhuah thei le kan tia, kan indo ta a ni. Khami indona kha Thlarau Thianghlim hnathawh a ni tlat mai ni. Chu chu chulaia helai min hrilh tum chu khami indona avang khan beidawng beidawng ringawt sum che a ti ni. A chhan chu sual a inhriatna kha a rawn pung ta then chuan kha kha an dawl lo a, hei rinna leh pawmna kha an lo nei thei lo a ni. Kha kha Pathian hnena va inhnah tawp kha an thei lo a ni. Kha misual nin hriatna kha a pawimawh em em a process a ni. Chuan helai hianin i sual te i puan tawh chuan i thinlung in i thinlung in hre reng tawh suh a ti ni. I thinlung in hre reng tawh suh. I sual te i puan tawh chuan hriat reng a ngai tawh lo. Pathian hnenah chuan mahni ngei inpek i lo tum ta. Tunah a hnenah kal la, i sual te silfai turin ngen la, thinlung thar a lo pe ang che a ti ni. Helaiah hian i A sawi tum chu khatiang sual an hriatna a lo awm khan ngaihdam i dil a inpuan khan a tawk a ni. Pathianin a hruai ang che. I duhthlanna kha pet tawp la Lalpa. A va zahthlak tak em ka thil te hi ka thil tih ho hi va zahthlak tak em min ngaidam rawh ti a duhthlanna kan pek khan min siam that zel a tum a ni. Khalaiah kha sawi belh duh te nei em khalai kha. Helaiah hian entirna pakhat a lo siam leh chu kum 38 lai maia mei a kut leh ke ke te chu hmang tawh lo kha a awm a ni, Isua Isuan a tihdam a kha. Tichuanin Isua khanin tho rawh i khum la la, ke in kal rawh a ti a, dam lo chuan Lalpa min tihdam duh chuan i thu ka awi ange a ti lo a ni a ti a ni maw? Lalpa min tihdam duh chuan i thu ka awi nge pawh a ti thei a, mahse chuti chuan a ti lo. Krista thu chu a ring a, tihdam a ni ta tih a ring a, vawi leh khatah thawh a tum ta mai a, ke kal a duh ta, a kal ta ngei bawk reng a, Krista thu kha a tiin a ti a, tichuan Pathianin chakna a pe a ni tih kha khalai kha a har thin a ni tawh khalai taka kha rinna han tih tawp kha i Testimony for the Church Volume One a ni tlatin ka hria ka sawi sual chuanin min lo ngaidam awlh a. Bung khatnaah khanin Go forward tih a ni a, tah chuanin Israel fate kha Pathianin tuipui sen bulah khanin tuipui sen bulah khan a rawn hruai a, a rawn hruai chhan chu rinna an zir theih nan khan a ni a, kawng tawp tawpah khan a rawn hruai nih chu. Sipai ten an um lai khan kawng tawp ah a rawn hruai. Kawng a tawp hian rin mai mai hi harsa a ni aw. Thil han rin tawp hi harsa. Kawng a kuak lai hi chuan Lalpan a ti mai ang tih kha a awm ta. Tunah chuan tuipui sen kha a ni tawp tawh a. Khawiah an complain ta zum zum mai ni maw khatiang hun lai khan. Mosia hnenah khan an complain ta a. Mahse khalaia Khalaia Testimony for the Church a inziah dan chuanin Pathian khanin thil mak a tih duh vang khan kawng kha rawn kawng tawpah khan a rawn hruai a ni tih a ni. Chuanin chutiang chiah chuan helaia kum 38 lai dam lo dam lo tawh pawh hi a ringhlel lo a, a kal ta tawp mai a, tichuanin a rinna kha a dampui ta. Marka bunga leh bungruk pawh kha en rawh u, Marka bunga khanin Isuan mi hrang hrang a ti dam a, A kawr, a puan an rawn khawih ringawt pawh khan an dam a ni, thiput kha a dam a ni. Mahse, Marka bungrukah Nazareth khua va thleng a, rinna an lo nei lo a ni. An ni kha chuanin, Ah, Isua kha maw? Naupan laia mistiri kha mi? Ah, mistiri fapa kha maw? A ni kha maw? Unaute pawh nei ve nual kha maw le? An ti an lo hmusit nghal a ni. An lo ngaisang vak lo a, an khawchhuak kha a lo ni sia. Chuan an lo ring vak lo a, Isua khan a ti dam thei lo a ti ni kha maw? Thil mak a ti thei lo a ti ni kha Marka bungruk ah. Isua van lal ber fapa Pathian pawh khan thil mak a ti thei lo a chhan chu an rin lo avangin tih kha a awm a ni. Marka bungruk ah khan i inchhiar tawh ngaiin ka hre lo a. Kha kha rinna lo helai hian sual puanna leh keimahni sual inhriatna Pathianin min ngaidam a ni tih lo pawm hi ngai a ni. Pu Lalremruatan heti maia chhandam ka ni tih Amen silfai ka ni a ti a kha, khami a tak khailai rinna leh pawmna hi chu a ni ta a ni. Heti mai hian chhandam ka lo ni ve ta a ni tih kan lo pawm khan Pathian khan kan nun kha a rawn thlak tawp mai a ni. Enge sim nghal zung zung pawh a ngai chuang lo, sim tum vak pawh a ni lo. Pathian ngaihdamna kan pawm khan Pathianin min lo thlak a, amahin a lo tla ve zel mai ni kan thil dik lo kha. Hei i ruihtheih thil ti ho te pawh ruihtheih thil tih pawh a tirah chuan ruihtheih thil kan ti lo a, Pathian zarah ruihtheih thil kha kan lo bansan ta, kan lawm em em. Mahse a lo rei a, ruihtheih thil ringawt kha a lo ni lo. Chapona te chi hrang hrang tla tur kha lo la tam em em a, kan pianthar tir kha chuan khang lampang kha a lang lo. He laiah zuk leh hmuam te kha lo tla phawt a, dawtah chuanin Pathian kan han hnaih tawlh tawlh a, nungchang hrang hranga kha a lo awm a ni, khang kha siam that tur hrang hrang kha a lo awm a ni tih kha kan hmu thei a ni. Awle, khalai kha a lo ni leh ta a. Lai khan sawi belh duh nei in awm em? Ahh, palina chuan an tana thi Isua chakna thianghlimna leh felna hmu thei lo khawpa sual tumah an awm lo a ti a ni. Pathian khanin, Pathianin tumah chhandam thei lo misual khatiang kha a nei lo a ni. Tu pawh a chhandam thei a, hei Helaia rawn sawi chu mi sang sang tam tak tlin lohna pakhat chu ti hian a ti. Isuan mihring chu a mi mal malin a ngaidam thin tih an ring lo a. Pathian chu a thu ah an kalpui lova ngaihdamna chu sual tinreng tan tan a tih a ni tih hriat tumtu zawng zawng tan erawh vanneihna a ni, a ti a ni. Helai hi ni leh ta a. Aw, kan kal zung zung deuh tawh mai anga. Chuan in min lo pawt chat duh chuan min lo pawt chat mai ru aw. Hepa ka lo belh aw. Lo sawi ve lawk, hun a kal viau tawh nain. I Tanpuitu mamawh inhriatna tih lai kha i keimah ka thil chhiar hian keimah leh keimah hi ka lo in reflect hei damdawiin ah kan thawk ta a, damlo hrang hrang kan lo kal a, ka thawhna hi heart transplant center a nia, an referral hospital ang deuh kha a nia, mi damlo chhe tawh thi tep tep tawh khan hospital an lo refer thin a, doctor ten tih tur leh tih loh tur te an lo hrilh a, chang phei chuan an ni chu biak theih tawh loh te a nia, ti zawng hian sawi ta ila damlo ah hian doctor ring leh ring lo an awm a ni. Damna kha chu doctor ten treatment a process ah khan a awm ta, ti tur an tih leh ti tur an tih lo. Ti tur an tih zawmtu te leh zawm zawm duh lo tu te kha chu an result chu hriat mai ta thla thla hnih thla thum hnuah a tlangpuiin an kan hospital protocol hi that em avangin enkawl duh tang thlap a an enkawl a dam dam lo te pawhin an zawm thlap thlap chuan an dam tlangpui a ni 90% vel chu mahse chu pawh chu mihring Mihring thil tih theihna a ni ta. Nichinah zeng pakhat a awm a, Pathian thu kha a tiin a tia. A ve mai anga tih pawh ni Pathian thu sawi zawh rual chiah khan a tho a ti khanin damna kha a lo chang ta. Tah hian a inziak a. Thutiam chu i rin chuan ngeihdam i ni ta, i ni ta in tlenfai i ni ta tih ring mai rawh a inti ta. Khawvel Damlo te pawna doctor te hemi protocol mumal lutuk dampui nana an zawm a, dampui nan an hmang a nih chuan ka thi keimah ka hnathawh environment atangin ka lo ngaihtuah ve a nih chu. Pathian Pathian hi engkim a rorel tu nia khawvel a a duh duh dana khawvel manipulate kual thei na thil ti thei tu nia hemi kan ring tawk loh vang thin a nih dawn hi keimah in keimah na ka rin tawk loh vang a nih dawn hi engani Bible a thutiam thu ka rin zawh loh thin niang a tiin zawhna ka nei ta. Amaherawhchu Pathian hi engkim ti thei tu leh Thil tih theih loh a nei lo ni tih chiang tak ka rin chuanin hemi nichinah bung hmasa a tawp kharna kan sual te a bulah ngaihdam kan dil chuan kan tlian lohna leh kan sual zawng zawng min tlian fai vek dawn a ni tih te pawh hi nichina sawi ang deuh khan a thutiam chu kan rin chuanin rin mai kha a lo awlsam in lo hahdam thlak dawn lutuk a ni. Chu damlo te pawn doctor tena an tih tur an tih an rin mai khan amahni pawn hahdam a dam nan chang bawk a. Ringhlel tu te khan dam nan chang lo pha khami rilru hah reng reng khanin enge ni hun an hmang bawk a chuvang chuan Pathian Rin hi a lo pawimawh leh zual hle mai thil enge ni thil eng pawh ti dawn ila a bul thut chu Pathian rin na hi ni tih kha ka lo highlight ve leh a ni. Tha khawp mai. Ka lo chhiar ve leh lawk duh chu engtin khan ka lo chhiar ang ka tia. I hemi rin chungchang ka hetah hianin ka lo chhiar bel duh chu ka lo chhinchhiah a. I rin phawt chuan chutiang chu a lo ni. Siam that i ni ta tih hriat tumin nghak suh la, amaherawh chu ka ring a, chuti lo chu, chuti chu a lo ni. Ka hriat, ka hriat vang ni lovin Pathianin a tiam zawk avangin tiang che tih hi ka duh em em a. Hetah hian Pathianin min tiam sa thutiam kan nei, eng nge ni Bible kal tangin thutiam ih ih eng nge ni tawngtaina chungchangah te rinna chungchangah te nei kan nia chuvang chuanin kan rin mai hi a lo tawk em em a ni tih kha tah hian a rawn sawi chiang a chu chu ka rawn belh lawk dawn hi chu. A tha hle mai. Ka rilru a lo lang ta chu hei a tawp lampang hi kan chhiar hian ka rawn chhiar chhuak tawh dawn lo a mahse fapa tlan bo te a rawn sawi a chuan chumi piah lamah beram bo te pawh kan rilru a lo awm thei a Pathian hmangaihna hi Kan sawi fo thin. Mahse, a chang chuan kan ngaihtuahnaah hian Pathian hi kan tluk chang rengtu ang hianin hmuh a awl thin a. E, hei ka ti sual leh ta tih ang khanin rilruah a lo awm thin a. Mahse, Pathian hi hmangaihna ngah lutuk Pathian, kan tluk tur pawh hre lawk sa vek Pathian a ni dik tak chuanin a hre lawk sa vek a ni. Chuanin chuti chunga chuti chunga min hmangaihtu a nia. Hetah hianin chatuan hmangaihnain ka hmangaih cheu a, chuvangin leinatnain ka hip thin cheu a ni, a ti a. Fapa tlanboah pawh khan nitin a fapa kha lo haw leh hun tur a lo thlir a. Khatiang khanin sual kan puan hunah pawh khan. Khami rilru nen khan Pathian kha kan dawr tur a ni. Pathian hi min hmangaihtu a ni a, kan inpumpek pawh khan thil chan tur lampang ni lovin thil hlawk tak kan nei dawn zawk avanga inpumpek tur kan ni. Investment kan va ti a nih chu miin lunghlu a chhar a, lunghlu a mi engtin nge tih kha Bible khan sap tawng nen hian ka chawhpawlh vek a, lo hrethiam ula. Pearl a tih kha. Tui kep lung a ti kha. Aw tui kep lung a ni. Tui tui kep lung kha a hmu a. Chu chu khami ram kha a lei ta nei zawng zawng a hralh a, a lei ta. Mite chuan mawl an ti a ni. Ani kha a lung ngai chhe te ei lo reng reng. Mite khan mawl an ti mahse a lung ngai lo a chhan chu a hlawk daih zawk. Midang ai khan a hlawk daih zawk. Inpumpekna hi channa a ni lo reng reng. Chan dawn emaw kan ti mai mai a, inpumpek tih kha chuan lei leh vana mi hausa ber, mi thil ti thei ber hnenah kan inpumpek a, ani pawh kha khanin inpumpek turin min la duh em em zui a, min hmangaih em em zui a. Chuvangin Pathian tih dan chu a thatna khanin min hip a ni maw? A thatna avang khanin sual puan chakna kha kan nei a ni. Lalpa, ka hmangaih tawk lo che, ka fak tawk lo che. Paula pawh khanin ka ti ve nasa, mahse a la tawk lo a ni Lalpa, a ti zel a ni. Sual, mi sual ber ka ni te pawh tih kha maw? A tih kha a sawi uar a ni lo. Pathian nen a inpawh hnuah khanin Pathian hmangaihna kha khanin a ti tuiral amah kha. A ti tui ral Pathian thatna khanin a hneh zel a ni. Kha khan min inpuan tir zel a, min sim tir zel a, kan that lohna kha, indona kha chu a awm reng keimahni ah khan indona kha min hneh tir zel a ni tih kha a lang a. Helai a tawp berna hian hmeichhia in a fa ril a rah chu a khawngaih lohna turin a nau a nau hnute hne lai chu a theihnghilh thei em ni a ti a ni. Thei e, chungte chuan an theihnghilh a ni thei e, nimahsela kei chuan ka theihnghilh lovang cheu ti a ni. Hei hi Isaiah mi khanin ka hria. I naute naute hnute hne lai a nuin a theihnghilh thei lo tlangpui a theihnghilh thut thei a mahse an theihnghilh vak lo ang tiraw Pi Juliet a theihnghilh thei lo ang. Nu hmangaihna hi Pathian hmangaihna tih loh ah chuanin a thuk khawp mai a mahse helai rawn sawi chu theihnghilh pawh a ni thei e mahse kei chuan ka theihnghilh lo ang cheu a ti a ni hei hi pawm ang deuhin a rawn sawi ve a nih chu. Chutiang Pathian hnena inpuan chu a thlamuan thlak a ni. Chuan khatiang kan inpuan khan Pathian khanin kan thinlungah thlamuanna min lo pe dawn a ni. Kha thlamuanna kha lawmhlu min ti khawhar lo tu maw? A hma chuan cigarette te tleirawl lai han chu cigarette te hi a tui vang pawn lo khawhar hnem kha ni ve tlat mai a ni tikhan khawhar kha hnem tlat mai thla sik laia han zuk khan khawhar kha hnem tlat a. Mahse Isua neih hnuah chuan khatiang kha a bo vek tawh a, hei kan thinlung ruak kha min hnawh khat a, khami kha thinlung a ruak apiang hian a hreawm ka ti thin kei chuan. He khawvel thil tam tak hi hlimna leh lawmna tam tak a awm, chen tur tam tak a awm, a thil hrang hrang thil tha pawh maw i a awm mahse Pathian nena kan inpawlna atanga hlimna hlemi rilru nawmna lo awm ang kha kha aia nuam kha a awm lo khami kha ka neih vak loh chuan ka hlim chuang lo ka nei tawh a khatiang kha ka lo ka lo neih ve thin tawh avangin Pathian zarah khan khami kha ka neih tawh avangin a dang kha chu a nuam vak thei tawh lo chu chu chulai te chu Ka rawn sawi dawn i. Awle, kha kha ti thleng kha ka sawi anga sawi vel duhin awm em? Aw, khar tawh tur nge, i khar tawh dawn ami? Aw, ka khar chho tawh dawn mai dawn mi ka ti. Chumi hma chuanin ah sawi sawi lawk duh ka nei a. Umm, hemi kan zirlai ka lo ka hlawkna ti mai tih ang zanin a kan kan hun hman hma hianin hei ka testimony ang deuh kha ka lo nei nih chu maw. A chu chu rawn share lawk ka duh a, a tirah khanin umm Hei vawiinah hei dawr dawr ka siam ve a ni chu keimah hian ih khilai Chanmari ah khian chuan ah vawiin vawiin khan hei Sunday te kan inhawng thin a rei lutuk lo vawiin phei chu kan inhawng hma chhuar te kan siam avang khan tah chuanin ih eng nge ni ka kan ka customer zuar chhawng te ka nei ta keimah kan group ah te an awm a khang ho khan midang hian an zuar chhawng leh thin ta chuta mi zinga mi pakhat chu a customer pakhat kha ti mai ten ka reseller customer chu maw khami kha ih vawiin khan zing lamah khan ka naute lo deliver ro ka tia thil duh kha chuanin ih Min hrilh dan chuan hei ka duh leh lo kha lo ti a nih chu maw chuan ih ka naktuk lamah kha lo ti avang khan chuan a rawn hmanhmawh leh tut tut sia tlaiah kan han chho a ih eng nge ni i hmanhmawh deuh khan in kan va deliver a ni chu chuanin khami kha kan va kal lai chuan helmet a ni ta kan deliver chu chuan kan ih kan kan haw hnu khan ka customer ka ka reseller nu hnenah khanin hei ngati nge a chhia te min pek ih ih deliver man pawh chutiang khatiang chu nia a tam si ka ka rilru na lutuk ka pawisa kha hei cheng za tal min rawn pe let leh ro tih khanin a rawn thinrim nasa em em a keimah chu ka nau ka naute phone atang te pawh khan min rawn ka kan inbia a nih chu anmahni khan an rawn biak avang khan chuan umm Keimah kha ka thin kha rim ve deuh bawk sia nga ti ka kan entir lai che khan i duh reng sia nga ti nge khalai ah khan nga ti nge i sawi nghal loh ih tih vel khan ka sawi ni chu maw chuan chu bakah chu kan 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 reseller nu hnenah phei chuanin a deliver man pawh kha chutiang zat tur chu ania mahse ih a zu kha lo in ve deuh bawk si nen khan ka lo ka khawngaih a ih deliver man pawh ka tih lem sak a tih khan hei keimah kha ka lo inthiam a nih chu chuan umm Mihring inremna ih tuangan hei an chhungkaw testimony te ngaihdam dilna chungchang te rawn sawi khan kel khan awm reng a ih khami chengza chengza dai min pek loh chuan ka ti mual pho dawn cheu chuti khati te keimah kha chuan ka hlauthawng chang lo mahse chu keimah a hnuaia zuar chhung te kha ka lo ngaihtuah ve deuh a nih chuan kan in kan inkawm lai lai pawh khan pawisa chu ka va thawn lawk zawk dawn mai chu aw tih kha ka ngaihtuahna khan a rawn awm nasa lutuk a so hei keimah khanin ih eng nge umm I keimah kha ka tlawm lo kha ka lo inti ve chu ei hma dawn lawk khan chu mi rawn call a thinrim deuh khanin i eng nge ni chutiang te chu in duh lo te chuan rawn thleng leh mai ro kha ka lo ti hei chapo na te kha ka lo nei hman a nih chu i chu chu mahse i eng nge ni kha kha ka lo ti dik lo hle ni tih kha hei i ka in hre chhuak thar hemi kan zirlai atang khan in in sawi hrang hrang chu chu hei i engtik ni emaw kha khami kan customer kha maw a lo en kher pawh ka ring chuan lo mahse ih lo en pal hlauh te a lo awm a nih chuanin ih eng nge ni tuna ka thusawi te hi lo ngaithla ve seng chuanin hei ih a nun thlak a a eng nge ni a nunah ih danglamna te a lo neih ve ang em le tih ngaihtuahna kha te kha ka rawn nei daih a nih chu ih chu chuvang chuan ka rawn sawi lang ve duh hrim hrim a. Eng nge ni ih rawngbawltu ah inti ve si emaw ih eng nge ni ah Pathian ringtu inti ve si a ka tih anga hei ih insawnna kawngah pawh ni se midang rilru ah a ruih vang pakhat chu ni tho tih chu ka hria mahse khatia nichina ih Pathian property kan tih kha maw mi tu pawh kha ih ih eng nge ni Pathian fate vek an nia a lo lungawi loh pawh khanin eng nge ni Pathian hian a ngaihdam dil tur kan ni tih kha kan chhiar kha khatiang deuh khanin hei a rilru natna pawh kha ih Pathian keimah kha lo inthiam viau pawh ni ila lo dik zawk pawh lo ni ta ila ih a rilru natna avang khan Pathian pawh kha a lo na ve tho ang tih kha ka ngaihtuahna khan a rawn awm reng a chu chu eng nge ni ih kan hun tawp tak tak hma khan rawn share ve lawk chauh ka duh chu chu hei eng nge ni a tha theih ang ber a eng nge kan inkar pawh kha siam that ih eng nge ni ka tum ang tih kha ka rawn sawi ve lawk duh a nih chu. Umm e ropui lutuk. Pathian hnathawh vek a ni khang te pawh kha. Ka rilrua lo lang chu hei company te pawh mahni khan thawhna ticket kan cut khanin an lo tisual a, an tisual ti lem an cancel a ni. Delhi Delhi thleng kha an cancel lo a, Delhi atanga Istanbul an cancel a, Istanbul atanga Chicago an cancel lo leh a, a lai a lai kha an cancel a ni. A mak khawp mai, a lai ringawt kha an cancel a. Chuanin kan va complain a, kei pawh kha khatiang hunlai khanin thlawhna hemi customer service ho hi chu tlem a hrawk deuh an ngai tih kha min hrilh thin a, ka va complain pawh khan ka va tawng tha vak, ka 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 aw ki te kha ka va san ve deuh hlek a ni. Mahse chulai ka rilru a awm chu dawh theih tak khanin min lo ti a, ih thinrim khan phal miah lo a ni tih kha hriat a anmahni lamah khan. Anni chuanin thlarau thianghlim vang pawh ni lem chuang lo a, an dan kha nia. Mahse thlarau thianghlimin min khawih avanga thil kan tih tur zawng zawng kha ti turin an inzirtir ve a ni. Service, servicing centre hrim hrimah hian maw? Chuvang chuanin Pathianin dan min pek a kha. Anni chuanin a pawn langin an practice a, an hlawhtlinpui em em a ni. Keini chuan a tak takin kan practice thei leh nghal a. Tikhanin Pathian Thlarau Thianghlim min rawn khawih khanin midang hnena inremna te, midang rawngbâwl sakna dih thinlung te kha a tak takin thil awmze nei takin kan ti thei a ni ti lai kha tluangtluangin sawi nei ang khan ka rilru a lo lang ve zawk a, he ka rawn sawi belh ve duh a. I enge tikhanin kha kan khar chho mai dawn anga enge hruaia sawi tur i la nei em? Lar hnih lek a. I Pathianin khawi hmun atang pawhin eng hunah pawh ama hnena inpuan theihna hun leh khatiang remchang min siam sak hi kan van nei khawp mai Kristian te. Chuan a tlar hnih lehna chuan. A tawp lai ber i fapa tlan bo chungchang kha a rawn ziak a tawp a, pa thinlung chuan ani chu a ngai em em a ni. A ti lai te hi ka rilru hneh lutuk ngai tih tawngkam hian maw i pawh nu leh pa ngai chi leh unau te ngai chi ka ti a mak lutuk kan unau phei chu i hetiang hmun hrang hrang kan awm a kan inhmu khawm a thla leh lawkah emaw thla leh leh pek lawkah kan inhmu leh dawn tih inhret reng chung pawh hian motor ah hianin mittui nen hian kan inthlah thin a, hei thenkhat tan phei chuanin over lutuk min ti hial mai thei a ni chutiang khawp chu kan inngai thin a nih chu maw kan unau te pawh. Tuna ka sawi zawng pawh khan ka ul tlep a ni. Chuan tah hianin misual chu pa in ata a la hlat hle a, ram danga sum a khawh ral lai pawh khan pa thinlung chuan ani chu a ngai em em a ni ti lai te hian kan rilru khawih a chuvang chuan hei keini pawh thlarau eng nge ni san lai hniam lai ding lamah emaw vei lamah peng thin peng thei reng kan nei a mahse eng nge ni kan that ber lai leh kan sual ber lai pawhin Pathian chuan min ngai em em a min min hmangaihna ngai hian min hmangaih reng a ni ti lai te kha ka lo highlight a nih chu. A tha khawp mai, zanina kan sawi chu kei pawn ka hlawkpui khawp mai a, i kan zavaiin kan contribution a tha a, i a khaikhawm nan chuanin tuna rawn sawi ang khan Pathianin min hmangaih em em a, min ngai em em a ni. Tichuan kan inpuan a, kan inpumpek khanin min dah san hi tum lutuk khawvelah hianin i tun hnaia ka rilrua Ka ngaihtuah nitin deuh thaw ka rilru lo lang chu. Khawvelah hian Pathian hian mi hman tur hi a duh lutuk a, a hmu lo thin a ni tih kha thuthlung hluiah te pawh khan mi hman kha duh mahse hman tur an awm ngak lo thin a, an awm chuanin a hmang thin. Khalaiah kha buaina harsatna a lo thlen reng rengin Pathianin hman tur a duh thin a ni tih te pawh kha ka lo zir a, khang te pawh kha ka rilru ah lo lang a, Pathian hianin min ngai a, min thil min tihpui a a duh a, chanchin tha te pawh hi keimahni hrilh tur vek a ni lo a, thlarau thianghlim nena ih tikhanin kalh chhuahpui tur kan ni a, ih kha kha a thlamuan thlak hle in ka hria zanin kan zir kha, khati zawng kha ni mai se khan kan ti tawp mai ang a, ih A tawp nan keimah kan tawngtai mai ang aw. Lo tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu chunglung ber he zaninah i khawngaihna vang liau liauin hetah Zoom kal thlangin Krista pana kailawn te kan sawi ho thei a, inpuanna te, rinna leh pawmna te, nangma hnena inserh hranna chungchang inpumpekna te kan sawi thei kan lawm a. Lalpa khawngaih takin kan thinlungah hna thawk la, inserhhranna, inpumpekna kan lo nei a, miten min hmangaih zia keimahni kaltlanga an lo hriat ve theihna turin khawngaih takin min hmang theuh ang che. Keimahnia daltu awmte khawngaih takin min lak kian sak la, kan habit tha lo te min peih kian sakin i hmangaihna luang liam a, Hlim taka kan awm a, chhandam hlimna te pawh hi kan vah chhuah pui a, kan hmelah te pawh lan theihna turin Lalpa min pui la. Nitinin nangmah nena inleihchihna thar kan neih zel theihna turin min pui bawk la. He video kan sawi hona lo thlirtu, nangmah mamawhtu te an awm a nih chuan Lalpa nangin an awm hmunah pawh lo khawih la. Beiseina te, hmangaihna te Lalpa lo pe ang che. Kan chhiar leh zel a tur ai thlarau in min awmpui la. Kan lo kal khawm hma loh zawng nangin min awmpui zel ang che. Heng hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.